Scene inṭanna chuan Rongziming hna aṭanga lo haw chu inremsiamna hmanga a neih a nupui Su Mingzi chu a ko nghal a. Mingzi lah chu hmeichhe thawveng tak leh pawisa duh tak niin thil ei pahin TV a lo en vel mai mai a. Ziming kohna a hriat chuan hmanhmawh taka chhuakin Duh tak i lo haw tawh maw? tiin a nui var var a. Ziming lah chuan a nui hmel chu ngaithei loin Ka hmeichhe hmangaih ber nen in hmel a in an avang chauhin ka pu hnenah neih che ka rem ti a, i dinhmun hria ang che a tih chuan Mingzi chuan Tunge ka nih ka inhre chiang alawm tiin zah tak chuan a chhang ve mai a. Jiming chuan a bianga hmersakna chu chulsak a tum zet a, mahse duh leh loin aiawhtu mai mai hi tinge ka khawngaih ang tia ngaihtuah lehin Mingzi hnenah chuan hetah hian mi lian hniah awm a, la rawh tiin card a pe a, Mingzi chu hlim nghal hlein card a lak dawn chuan Jiming kut a vuanin duh tak pawisa ka duh lo, ka hmangaih tak zet che tia lemchang pah chuan card chu A rap zal zal a, Ziming chuan, Hmangaihna tih loh chu eng pawh ka pe thei che, tiin a inher a. Mingzi chuan a kut a vuan betin, Min hmangaih let ve loh pawn a pawi lo, nitin i hmel ka hmuh theih chuan a tawk mai, tiin a ngen leh vel a. Ziming chuan, Lungai suh, thui awia min ngaihthlak chuan Miss Rong angin i la awm thei ang, tiin a kalsan. Chu veleh Mingzi chu thaw hawkin Ziming sawi angin hmangaihna tih loh chu engkim ka pe thei che tiin a uak vel a. A card rah lak pah chuan i thil min pek vang hi ni lo se chu lem ka chang peih dawn a mawni, ka hmangaih ber chu pawisa a ni tia card kiss in a hlim hmel hle a. Chutah Ziming khan message dawngin a en a, Rawng Ziming first love a lo kir maw? Engtin nge ka ti ang e? Inneihna hi kum thum a la tling bawk si lo. Mister Rawnga pawisa min tiam ka dawng hman dawn lo asin tiin a buai nghal chung a. Pawisa a chan dawna a hriat vang chuan a tap zui a, chutih lai chuan Ziming rawn letin zan inah tih tur ka nei a, Ka lo haw dawn lo ania a tih chuan Mingzi chuan a coat pe in In hnem lutuk suh aw, i pum a that loh kha tiin a chah a. Jiming chuan a rilru in A chap a ni maw? Nichina ka thil sawi kha a na lutuk em ni? tiin tha taka thlah in a kal a. Hawi let leh in Mingzi in a lo nuih chuan a rilru bawk chuan club ah Jiming te chu zu in in Mingzi ringawt chu a ngaihtuah a. A thianpa chuan mahnia in reng lo khan ka thil pek che saw en teh tia a hawi chuan hmeichhe pakhat chhe lo ve tak hi rawn lut in Jiming ka rawn kir e a ti a, chu nu chu zu chhungkaw fanu lem chang Zu Zini a ni a. Jiming chuan Zini chu hmuh kanin a hnung lama hmeichhe lam chu a pan ta daih a, chu nu chu va pawt hrawkin Mingzi a lo ni reng a. Jiming chuan, Helaiah te eng ei tih? Tu ngei ni i theihnghilh em ni? Miss Rong, sawi fiai ba e a tih chuan Mingzi chu chap der leh velin, Inchhung saw i rimin a khat a, ka ngai lutuk che a, ka mu thei lo a, chuvang chuan ka rawn chhuak tiin lem a chang kual leh. Jimingin, Min ngai a maw? tiin a rilru chuan min ngaih lutuk vangin heti laiah zu in turin a rawn chhuak vel a, a ti. Mingzi chuan, Ka ngai che a, mahse ka tihbuai che ka hlau bawk sia, chuvang chuan ka rilru lak penna tur dang ka zawng a, a tih leh lai chuan Jenny khan rawn ko in, Kha nu kha ka aiawhtu chu a mi? a tih chuan Jiming chuan, Zuyang, engtikin nge lo let a? a ti nghal. Jenny chuan, Ka kal atanga rei lo te ah keimah ang deuh zawng hmuhin nupuia i nei tih ka lo hria a, Amah hi em ni? a tih chuan Ziming chuan Mingzi chu a melh a, Mingzi chuan, Chuti chu he nu hi Rawng Ziming first love chu maw ka aiawhna hna chu a tawp dawn a nih hi, a pawi lo e, lo ti rilru in Ziming hnenah chuan, Ka lo haw dawn lo i tih chhan kha a ni nena inawm dun dawn vang hi a ni maw? Min hrilh la chu ka haw mai tur a nia. I hlimna nih phawt chuan eng pawh ka ti ang tia chap der velin hlim takin awm rawh u tiin a chhuak zui a. Zimingin um zui tum chuan Zini chuan Ziming tingei um zui lo a a lo ti vel a. Mingzi chu hawi letin an inbe lai a hmuh chuan tenawm lutuk a first love a hmuh a a â zo vek a nih hi tiin lungawi lo deuh chuan a chhuak tau hmak a. Lehlamah Ziming chuan, Ka ngaih pawimawh leh ngaih pawimawh loh chu i tan a pawimawh lo, chhan awm loin kum hnih chhung i bo a. Tunge ka thinlunga ka vei chu i tan tangkaina a awm lo tiin a chhang. Zini chuan, Ziming, tun thleng hian min la dem em ni? a ti a. A kut a vawn chuan Ziming chuan paihthlak sakin, Ka mamawh em em lai chein chhan sawi loin min kalsan a, Ka dem lo ang che maw? a ti hmak. Zini chuan, A chhan chu ka chhungten ram danga kal tura min tih vang a nia, kalsan che ka duh ngai lo, a tih chuan Ziming chuan, Eng nge awmzia? Rawn let leh i duh tihna em ni? a ti a. Zini chuan, Aw, ka hmangaih che lawm, a ni nang, tiin beisei nei deuh chuan a kut a chelh a. Mahse Ziming chuan a kut paih thlak sakin, I duh duh hian min thenin kan tha leh mai ang maw? Kei Rawng Ziming hi eng angah nge min ngaih a? tiin a chhuak zui hmak a. Zini bulah chuan a thianpa kha lo kalin, Tinge a kal daih a, i lo let chiah a, in inhau nghal elaw? a rawn tih chuan Zini chuan, Ai awhtu mai mai, I ti emaw? Ka tia, tinge Ziming hian a va ngaihsak si ve tiin a thinrim a, a thianpa chuan, Engtin nge ni thei ang, unau parung hian khang kum chhung zawng khan nang Zu Yang chauh hi a thinlungah a dah che, a lo nghak reng che tih tu pawn an hria ang chu, engtin nge midang a hmangaih thei ang, nangmah chauh alawm a hmangaih tiin a hrilh a, Zini chuan, Tak tak maw? tiin a rilru chuan Zuyang hmel ang ka neih theih nan hrehawm tam tak ka tuar a, Ziming ka neih theih nan tuman min chhutsak tur a ni lo tiin a ngaihtuah. Lehlamah Ziming chu a driver nen car ah awmin a driver chuan, Mister Rong, khatih lai khan kangmei chhuakin Miss Zu kha a hmelhriat theih lohin a chhe vek a, A hnuah surgery neiin a hmel a thlak hnuah pehhel chein ram dangah a kal nghal daih a, kum tam tak a awm bo hnuah a rawn let leh thut a, thil dik lo eng emaw chu a awmin i hre ve lo maw tiin mak a tih thu chu a hrilh a, Ziming pawn thil danglam chu hriain chhui chiang tur chuan a hrilh a. A driver bawk chuan, Tunah Miss Ju a lo kir tawh bawk a, i nupui hi engtin nge tih dawn? tia a zawh leh chuan Ziming chuan, Mingzi chu ngaihtuahin pawisa ka pe ang a ti. Driver chuan, Mahse madam hian a hmangaih ropui che sia, pawisa vanga hnar mai theih a nih ka ring lo a tih leh chuan Ziming chuan, An naupan laia a hmeichhe kawm thin Ju Yang nena an thlalak chu enin, Ka hrethiam bik lo, pawisa bak lo chu pek theih ka nei si lo a, tiin a chhang. Lehlamah Mingzi chu First love chu first love an la ni reng tia phun lut nuah nuahin Jiming nu lo thu reng chu a hmu a, Nu, a tlai tawh sia, eng nge lo ti? tiin mau nu nel awm tak ang chuan a awm nghal a. A nu chuan, I lo la hriat loh takin Ju Yang a lo let tawh a, Ju chhungkua ten Ziming hi a hmaa inhualna kha tihlawhtling turin an duh a, a i awhna hun chu a tawp tawh e, hmanhmawhin i bungrua la la chhuak nghal rawh a tih chuan Mingzi chuan, In duh hunah min koin min hnawt chhuak anga maw, nangni ho hi thinlung pawh in nei lo a ti a, a phun nuah nuah. A nu chuan, Mi lian hnih chek rawn phawrhin, Hei hi la la, ka fapa hi kalsan nghal ang che, a tih chuan Mingzi pawisa duh lutuk chuan i he loin a ban nghal a. Mahse a nu chuan lo la sawn lehin Mingzi chuan, Ka nu, Ziming hi ka hmangaih tak zet asin, pawisa hian ka duhna hi a lei thei dawn em ni? tiin a chap ber kual leh vel a. A nu chuan, Hetiang hi i hnawl tur a ni lo asin a lo tih lai chuan Mingzi chuan, Mi lian nga min pek chuan rawng chhungkua hi ka chhuahsan nghal ang tiin chek chu a la nghal hmak a. A nu chuan, Eng thu mawi sawi a tih chuan Mingzi lah chuan a suitcase la nghalin, Nu, dik tak chuan min paih chhuah hun hi ka lo nghak char char a, ka inring sa vek a tih chuan a nu chuan, Ka hre sa vek, ka fapa hi a pawisa vang chauhin i duh a nih hi, a ti leh. Mingzila chuan chek chu pein, Nu, sign rawh le, a ti nghal a. Sign pah chuan, Vawi khat mah ka fapa hi rawn tibuai tawh suh ang che, a ti. Mingzi hlim lutuk chuan inthenna lehkha chu sign ve nghal sawk sawkin hlim tak chuan a chhuak ta nghal a. Kawng a kal lai te chuan a hlim lutuk chu a lam vel. Chutah Zimingin rawn call in a inbualna tur siam sak tur chuan a hrilh a, mahse Mingzi chuan a aw ti danglam in I number biak hi a awm lo tiin a dah hmak. Sual lutuk, i first love nen khan hlim deuhin awm ru, ka tel ve ngai tawh lo a ti sep. A kuta mipa leh hmeichhe naupang thlalak a kawl chu enin, Ka hriatna ka hlo atang he thlalak chauh hi ka nei a, heti khawpa mihring tamah hian engtin nge ka chhungte ka zawn hmuh theih ang? a ti nuah nuah a. Pawisa thawh chhuah phawt a ngai, tunah hrih chuan nute su enkawlna tur kan ti khawtlai thei lo, a ti leh. Lehlamah Jimmy haw chuan inthenna lehkha hmuh chuan thinrimin khawnge awm a ti a, a driver chuan Villa zawng zawng hi ka zawng tawh ka hmu lo a tih chuan Jimmy chu thinrim hlein a driver bawk chuan Miss Zu Yang a lo let tawh vangin Madam hi a thinrim aniang a lo tih chuan Jimmy chuan a thinrim vangin min then ang maw a lo ti pawr hlur a, Driver chuan, Mister Rong, Madam nen in inlaichihna hi a tha bawk sia, awlsam tak chuan a kalsan che ka ring lo. Mahse tun tum chu Madam hian ring sual che in khawiah emaw biru in mu thei lo leh thil pawh ei thei lo a, a tah ka ring a lo ti vel a. Ziming pawh a rilru ha ve hle in, Min lo hmangaih tak tak ka lo ring bik lo a, a ti. Driver lah chuan, Madam hian a hmangaih tak zet che a ni, tiin love sign a siam vel a. Chu chuan Ziming chu a ti nui suk. Driver bawk chuan, Mahse Madam mi ziah hi a nghet lo sia, i tel lo chuan miin an lo ti buai hrim hrim ang, a lo tih leh chuan Ziming chu mang ang ta nghalin zawng hmu ngei ngei tur chuan thu a pe nghal a. Chutah driver chuan bih thla lehin Jiming chuan Su Mingji contract hmanga innei ni mah ila ka phalna tel lo chuan min kalsan thei lo tiin amah chuan a phun a, driver in a hriat chuan amahna rawt dawn tho tho a ti leh. Mahse Mister Rong chuan lungawi loin Rong chhungkua ah hian inthen tih vel kha a awm ve lo, bakah kha zu chhungkaw fanu kha a tha a ni lo a ti. Mingzi chuan nuih tlawn pah chuan an inhmangaih tak zet a, lo pawh then kha thil dik a ni lo a tih leh pawh chuan Mister Rong chuan ka thui pawm lo a nih chuan a nghawng tur i hriat kha a lo ti hmak a, Mingzi beidawng chuan ka inhmangaih tir thei si lo alawm tih luihna hmanga inneih hi chu a ni pawh a hlim lo ang a ti leh nuah nuah a, Mister Rong chuan a hlim ang tiin haw a va ti hlim tur chuan a chah zui. Inah hawiin Aunty Sue enkawlna tur pawisa a thawn thu Suran hrilhin enkawl man pe vat tur chuan a hrilh nghal a. Suran chuan, Unaunu kum thum liam ta a kang maiah khan kan chhan chhuak ringawt che a, hetianga min rulh hi a ngai hleinem tiin a lo hnial. Mahse Mingzi chuan, A ho lutuk, ka tih tur alawm taka. Tawhsual ka tawh hma a ka hmel awm dan i hre thei em tiin a zawt nghal a, mahse Suran chuan an chhan chhuah laia a hmel a chhiat vek thu sawiin hriatchhuah i nei em ni? a ti a, Mingzi chuan a nei lo thu sawiin call an dah. A tlereuh en pah chuan ka zalen ta kha mihring khan min ngai ve angem le? a ti a, a ngaihtuah lai chuan Zimingin kawngka rawn kikin hawng nghal tur chuan a rawn ti. Chu veleh Mingzi chuan a tle reuh thuk ru nghal sawk sawkin damlo ang deuh chuan khuh der ta velin bihrukna tur a zawng kual nghal a. Ziming a rawn luh chuan khumah damlo ang mai chuan muin, Duh tak i lo kal a ni maw? Ka damlo a, ka tho thei lo tiin na deuh ang chuan lem a chang vel a. Jiming lah chuan, In atang tlan boin inthen i rawt vel a maw? I va huaisen ve a tih chuan Mingzi chuan, A chhan chu ka dam lo nasa lutuk a, doctor pawn thla khat zauh hun ka nei tawh thu a sawi a, a ti leh. Jiming chuan, Chuti chu ka tan phur rit nih i duh loh vang tihna em ni? lo tiin Mingzi chuan, Dik tak chuan ka hun tawp hi i bula hman ka duh a, mahse Miss Ju a lo kir tawh tih ka hriat khan ka thla muan phah a, a ti ta vel. Jiming lah chuan, Kal turin ka ti hleinem che, a lo ti chuan, Mingzi chu chap derin, Theihnghilh rawh, sawifiah ngai lo, kal tawh rawh a tih chuan Ziming chuan hrethiam vekin, I tawng dan kha thi mai tur i va ang si lo ve, i lemchan hi i zawh tawh chuan haw ang, nangmah i ni kal dawn nge, ka phuar hlawm dawn che a ti a. Mingzi chuan, President Rong, nang leh Miss Ju ten inzawmna thuk tak in nei a, in inkar a lo tlak zeh ka duh lo, kan pahnih hian inthen fel vat zawk ang, ka laka inthiam loh viau chuan zang dawmna tlem te min pe la tiin a tlawn ta vel a. Mahse Ziming chuan, Zu yang dik tak ka ni tia call dahin, Thil thei a ni lo, a thi tur kha ka mit ngeiin ka hmu si a, thil thei a ni lo. Ziming hi min laksak lo ang tiin amah leh amah chu a infuih zui a. Chutah Ziming te inpu chhuak nen an intawn chuan phakar chhuahin heta kal tur hian Mingzi hian min ko a, a pasal lo hnaih tawh lo turin min ti a a tih chuan Mingzi chuan ka ti reng reng lo tiin mak a lo ti zawk hle a, Zini lah chuan Anih chuan enge hetah ka lo ti anga, dik tak chuan mi Su in address pawh min pe a a ti leh zel a. Ziming chuan, Su Mengzi i kal thui mah mah a ni a lo tih chuan Mengzi lungawi lo chuan, Ka ko lo, min awi na nge a ti a. Zini chuan, Ziming hian min ring zawk a dik em tiin Ziming chu a kai ta kher a. Ziming pawn a lo hnar lo. Mingzi chu za lo takin a nui ta ringawt a, Ziming chuan, Su Mingzi, sawisel tur i neih chuan ka hnenah lo kal tawh ang che, Zu Yang tih buai a ngai lo, a tih chuan Mingzi chuan kut bengin, Aw, in pahnih hian in inhmeh tak zet, phakar dun lutuk tiin luhsan hmak a tum a. Ziming chuan pawt letin, I tawngkam kha veng tha rawh, a tih chuan Mingzi chuan, Chutia kan inthen dawn tho chuan, Ai aw tu fel leh thu awi tak anga ka awm a ngai tawh lo, tun atang chuan awm dan nawi tih vel hi sawi tawh suh tiin a inher a. Mahse Ziming chuan lo vuan tlatin, Kan inthen leh then lo chu ka thu a ni, thutlukna siam turin dikna i nei lo tiin a thlah duh lo. Zini chuan a rilruin, Ziming tinge he nu hi i ngaihven em em a, i hmangaih em ni lo tiin a lo thik ru hle a. Chutah phakar chhuahin Mingzi chu Unau nu min ngai dik lo suh aw, Ziming hi ka la hmangaih reng a, mahse a nei tawh che a, ka ti na lo ang che. Chuan Ziming pawn a ti nat che ka phal lo ang tiin Ziming hnenah chuan unau nu buaina hi chingfel phawt la, chumi zuah kan chungchang hi a nih loh chuan ka thinlung hi a dam thei lo ang tiin Ziming darah chuan a bei vel a. Mingzi ngei lutuk chuan chutia min ti nat i hlauh viau te chuan pawisa min pe la, Bakah Ziming ka neih chhan pawh pawisa vang tho a nia, a ti ve tak kher a. Ziming chuan, Eng thu mawi sawi? a lo tih chuan Mingzi bawk chuan, Khatih laia ka neih chhan che pawh pawisa vang a nia, ka kalsan dawn che chuan pawisa tel loin ka kal hauh lo ang. Lungai suh, min pek hnem phawt chuan ka ti buai tawh lo ang che, a ti hmak a. Zini lo hlim lutuk chuan, A tha e, engzat ngei duh tih pah a check phawrh a tum chuan Ziming chuan lo dangin, Mi len sawmnga hi a tawk em? tiin a card chuan a vawm a. Mingzi chu a rilru a na ve tho. Mahse card chu chharin, Tawk lutuk e, chuan tun kum hnih chhung khan ka lemchan khan a tilawm che em? a ti a. Ziming chuan, Ani chuan, Khang kum hnih chhung khan min lo hmangaih ngai miah lo tihna em ni? tiin a zawt. Mingzi chuan, Rei lo te pawh ka hmangaih chhin ngai lo che, ti leh hmakin Ziming chuan, Lem chu ni thiam hle mai, min hrilh lo la chu ka hre thei miah lo ang, a ti a. Mingzi bawk chuan, Min fakna ka lawm e, ani chuan nang leh Miss Ju te hlim taka awm a, fa nei vat turin duhsakna ka hlana che u, tiin a kalsan. A rilru chu na ve hle mah se, pawisa a mamawh em vang chuan amah chu a inhnem lui hram hram a. Ziming pawh a rilru nain Jenny chuan, Khatiang, gold digger, lungngai miah suh tiin a hnem a. Ziming chuan nga tan mah ngai lo ang deuh chuan, Khatiang pawisa a lei theih vangin tinge ka lungngai ang, a nuihzatthlak zawk a ti ve leh a. Jenny chuan, Kei chauh hian ka hmangaih tak tak che a tih chuan Ziming chuan, Anih chuan tinge khatih lai khan min kalsan si? tiin a zawt. Jenny chuan, Ka chhungten ram danga kal turin min ti lui alawm, kalsan che kha ka duh lo a ti nghal a. Mahse Ziming chuan, Dawt i sawi lo tiin, Dawt a ni lo a tih chuan, I sawi dawn lo maw? A tha e, ka ti lui lo ang che, I danglam tawh lutuk a tih chuan Jenny chu hlauthawng nghalin, Danglam maw? Jiming, ka hmai hi a hma ang kha a ni lo em ni? a ti a, Jiming chuan, I lan dan ni loin tia ngaihtuahin, Ka hrethiam bik lo, tun kum hnih chhunga i tawrh te i sawi duh chuan engtik lai pawhin min rawn pan thei ang tiin tih tur dang a neih thu sawiin a kalsan a. Jenny chuan, Khang kum hnih chhung zawng khan Ju Yang angin ka insiam thei hram a, Su Mengji, Ju Yang i ni emaw ni lo emaw min hneh chuang lo ang tia call hmangin Mengzi dah bo tur chuan thu chu a pe nghal. Jiming chu lo la thinrim hle in assistant in madam chu i rualin a rawn haw dun ang nge a lo tih te chuan khatiang lemchan thiam lutuk hming kha sawi lang tawh suh engkim kha a lemchan vek alawm lo ni a ti. Assistant chuan awi loin Madam khan a hmangaih lutuk che, a hmaa i chuanna flight a accident tum pawh khan pheikhawk pawh bun loin a tlan chhuak nghal a, a ngaihtuah lutuk che a tih chuan Jiming chuan tinge chu thil chu ka hriat ngai miah loh a ti a, assistant bawk chuan englo Madam khan i chuanna kha a lo hre sual a, chuvang chuan mi a tia i koh a hlauh vangin hrilh lo tur che in min ti a. Madam khan a hmangaih lutuk che, mahse President rawng nangma thiam lo zawk hi a nia, i ti duh dah thei bawk si a a tih chuan Jiming chuan ka ti duh dah ngai lo lo ti nghalin assistant bawk chuan i hauin i hrem thin a, lo en ringawt pawh kha hreawm ka lo ti thin a ti leh zel a. Jiming chuan, Chuti chu min kalsan hi atan chuan a hahdam thlak dawn a nih chu, a ti. Assistant in thil dang a lo sawi leh lai chuan Mingji biak chu tumin Mingji chuan a lo block daih tawh hi a lo ni a. Lehlamah Mingji chuan Suran leh Aunty Su te thil tur leia a bazar haw chu Suran a biak laiin a bulah car rawn dingin an kidnap zui. A mit tuam sakin an phuar bawk a, kidnap tute chuan I hmeltha reuh hle mai tia zui kual velin an chhaih a, Mingji chuan min chhuar ru tih pahin pakhat kut chu a seh sak a, chu pa thinrim chuan beng sukin Mingji mang ang a ṭah lai chuan Mingi chu rawn kalin chemtea Mingji hmai tinin I hmel hi hmuh a ninawm khawp mai, ka ti chhe mai dawn em ni? a tih chuan Mingji hlauthawng chuan, Chutiang chuan ti rul suh, heng thil hi pawisa vang a nih chuan ka pasal chu rawng ziming a nia, va zawng ru a hausa lutuk tia sawi chuan Jenny chu nuiin, Chutiang khawp chuan i tan pawisa a seng duhin i ring a maw? a ti. Mingzi chuan, Chutiang pawh a ni lo, kei ai chuan a ni chu a hlu fe zawk ang, man zawk ru, Rome City-a mi hausa ber a nia, a bialnu pawh Ju chhungkaw fanu neih chhun a ni bawk a, an pahnih chuan man zawk ru, in man theih nan ka pui ang che u, tiin chhuah tur chuan a ngen nghal mawlh mawlh a. Chutah Jenny chuan tlawh thluin, Eng ang nupuiin nge mahni pasal te zuar ngai? a ti. Mingzila chuan, Thih leh dam inkar a ni tawh, nupa te chu an inkarah buaina awm chuan an kawng ve ve an zawh hrang thin, a ti leh a. Jenny chuan, I hmangaih tak tak lo a nih chu, a lo ti chuan Mingzi bawk chuan, Thih leh dam inkarah hmangaihna i la sawi thei a maw? tia chhangin chhuah tur chuan a ngen leh a. Jenny chuan a rilruin, Hetiang hmeichhia, mahni hmasial lutuk hi Jiming hian engtin nge nei theih? a ti a. Chutah Mingzi lei thal reng bulah chuan a ke dah hnaiin, Ka pheikhawk hi liak fai la, ka chhuah ang che, a ti. Mahse Mingzi chuan a ke a lo seh sak vakin, thinrimin a mitirhte hnenah Mingzi hal tur chuan a hrilh zui a. Lehlamah Jiming office-ah Suran kha hmanhmawh takin a rawn kal a. Mingji an man lai khan an inbiak lai a lo ni a, Jiming hnenah chuan Mingji chungah thil tha lo a thlen thu a hrilh chuan Jiming chu phu zawkin zawng tur chuan a chhuak ta nghal. Mingji awmna an hal hnu lawkah Jiming te pawh rawn thlengin Jini leh a mitirh te chu an lo biru nghal. Jiming chuan Mingji a hmuh chuan chhan tumin a kal a, A naute chuan a hlauhawm lutuk tia an lo dan pawh chuan kal luiin Mingji nikhaw hre lo a tluh chu pawmin Chu Mingji, ka thu loin min kalsan thei lo, harh rawh tia au lawm lawmin kang mai lak atang chuan pawm chhuakin hospital an pan ta nghal a. Jenny te chuan an kal liam chu thlirin Joyang hmel putu zawk ka nia tinge a ni saw a ngaihtuah zawk Jiming min hmangaih turin ka siam dawn che tiin a thinrim hle. Hospital lo langin Jiming chu a hlauthawng hle a, Mengji lo harin ngeiawm deuh chuan President rawng mi buai tak i ni bawk sia Min awmpui hi ka ngai lo, a ti a. Jiming lah chu induh tawk ve hle in, Chu pawh chu ni se, ka nupui i la ni tho a, i chungah eng thil emaw a thleng a nih chuan ka mawhphurhna a ni, a ti leh a. Mengji chuan a rilru in, Mei a la min chhan tur a lo kal kha amah hi a ni thei lo ang, ka mit vai mai mai a niang tiin Jiming hnenah chuan, Ka chungah eng emaw lo thleng in. Ramhuaiah pawh chang mah ila ka tibuai peih teuh lo che a ti leh kher a, Jiming lah chuan lawmna chang pawh i hre lo, awmdan mawi i hre bawk si lo a tih chuan Mengji pawh chuan enge first love a lo kir tawh a, enge ka lakah hian i la duh, min lo hmangaih em ni? tiin nuiin chutiang a nih phei chuan min chhawr manah a sang tawh dawn a nia a ti kual leh vel a. Chutih lai chuan Jenny kha pangpar nen lo kalin Unau nu Mengji in accident a tawk tih ka lo hria a, ka aiawhin a lo hnem thin che sia, ka rawn thlawh ve ni hi tia pangpar pein Mengji hmel chu chiang leh zual a enin I hmel chu ka hmel nen a inang tak tak a nih hi a ti kual vel. Mengji lah chuan a lo ei lo ru hle a, Jiming chuan hmel inang rauh rauh ah ani hi chu a hlu lem lo a ti kher. Mengji chuan a first love a lo lan meuh chuan midang hlak a ni leh tawh a ti rilru. Jiming bawk chuan i harh tha tawh bawk a, i na em em lo a tih tur dang ka nei a tiin a chhuak zui hmak. Chutah a assistant khan kidnap tute kha kan hre tawh, Ju chhungkaw chhiahhlawh te an nia a rawn tih chuan Jiming chuan tinge Ju te chuan thah an duh ang tiin a hrethiam lo hle a. Assistant chuan Madam hian Miss Ju kawng a dal vangin an fanu tan kawng an lo sial sak a ni mai lo maw a ti leh. Jiming chuan ngaihtuah vung vungin a chhungte chu chutiang mi an ni lo, thil dik lo chu a awm a ni a ti a. Assistant bawk chuan Miss Ju hi a ni thei angem a lo tih chuan Jiming chuan tawng zawi tura signal in Mengji room chu a ngaithla ru ta nghal. Lehlamah Jenny chuan naupan laia induh tawh kan nia lo inrawl tawh suh ang che a tih chuan Mengji lah chuan naupan laia induh tawh si chu tinge nupuiah a neih loh che a lo ti let. Jenny lah chuan a chhan chu min tih lawm a duh vang a ti a, Mengji chuan a nih chuan hmanhmawhin thlem vat vat la i kawng ka dal miah lo ang, ka thlawp lutuk che u a tih chuan Jenny chuan Chu Mengji min va hmu sit ve, nang mi hnuai hnung min el tur hian eng dikna ngei neih a ti let daih a. Mengji chuan, Ka ruk sak lo che, ka pe zawk che, a hrim hrimin he pa hi ka duh reng reng lo, mahse thlem vat vat rawh, min then vat theih nan inthenna lehkha a sign duh lo tlat a, a ti zui mawlh mawlh a. Jiming-in an sawi lo hriat chuan, Chu Mengji ti khawp hian maw min kalsan chui lo duh a, a ti rilru. A chhuak ta hmak a, Jenny thinrim chuan, Chu Mengji, i zak thei lo reuh hle mai, zirtirna pek i ngai a nih hi tia Ben a tum chuan Mengji chuan lo dangin a beng let zawk a, Jenny inkhawih let a tum chuan a pangpar ken chuan a hmai a lo nawr sak a, chutah Jenny chuan, Ka hnar tiin hlauthawng deuh chuan a hnar chu a en nghal. Mengji chuan, Tinge? I hnar kha a lem ami? Engzat nge sen? A lo ti nghal. Jenny chuan, Plastic surgery ka ti lo, a tak vek a nih hi, tiin a thinrim hle a. Mengji-la chuan, Kha, i eyelid te pawh kha a lem an nih kha, a ti leh kher a. Jenny hlauthawng chu a in en dik nghal. Mengji a lo nuih chuan hrethiamin, Su Mengji, i â tawh nih hi, a ti a. Chutah pawn lam atang doctor rawn au a, Jenny chu inherin doctor signal zeuh pah chuan a chhuak zui nghal a. Mengji chuan a first love hi mi zahawm tak a nih ka lo ring a, mahse ze tha lo deuh a nei a nih hi a ti zui nuah nuah. Doctor chuan hmangaihna lama inhmelmakna maw a nih? Ani ai khan i hmel tha zawk daih a nia, i mipa in a thlang lo che a nih chuan a mit a del a ni ngei ang a lo tih chuan Mengji chuan chutiang pawh chu ni se a hmangaih zawk alawm tiin a phun zui nuah nuah a. Jiming chhuak khan a pu hnenah Mengji then a duh thu a lo va hrilh a, mahse a pu chuan kum thum a tlin hma chu a lo phal lo. Jiming chuan, Tinge kum thum kher Su Mengji ka neih a ngaih chhan? Ka hrethiam lo, a tih chuan a pu chuan, Tih chhan ka nei a ni, a lo ti a. Jiming chuan, He Su Mengji hi i hrechiang lo a nih kha, min bum char char a, min hmangaih angin lem a lo chang kual a. Mahse a tak takah chuan nga tan mah min ngai lo tiin a lungawi lohna chu a sawi a, a pu chuan chuti chu i first love lo kir vang ni loin i thinrim vang zawkin inthen i duh tihna a mi a lo ti. Jiming chuan thil hrang daih an nih thu a sawi a, a pu lah chuan Hrethiam tak chuan naupang tha a hlui chu hnawlin a thar I thlang a ni a lo ti a, Jiming chuan Ju Yang hi ka theihnghilh lo, a lo kir hunah chuan ka pawm leh ang ka ti a, mahse tuna Ju Yang hi chu a danglam riau a ti rilruin a pu hnenah chuan A tha e, kum thum hnuah ka then ang tiin a inher a, A pu chuan, Lawkin thutlukna siam nghal rum rum suh, uluk takin ngaihtuah la, Su Mengji hi naupang fel tak a ni, i pu thutlukna hi ring ang che, tiin Jiming pawh a chhuak ta nghal. Hospital lo langin Mengji muhil chuan mangchhia neiin Juyang dik tak chu an chhiahhlawh Zhao Yanyan chuan a thik vangin thah a lo tum a, Mengji hi Juyang dik tak a nih vangin thil thleng chu a mangah hmuhin hlauthawng tak chuan a harh chhuak a, mahse thil thleng chu chiang lo ruai a hriain Doctor Han khan mangchhia vanga hlau lo tur chuan a lo hnem nghal a. Mengji chuan, Doctor, thil ka hre chhuakin ka hria. Kang mai thlen hnu khan thil eng emaw chu ka hria a ni tiin a sawi chiang lutuk thei lo a. Doctor Han chuan zawt chik deuhin Mengji chuan hmeichhe pakhat hmelchhe deuh a awm a, min hal hlum a lo tum a, kum thum liam ta a kang mai chhuak kha tihpalh thil a ni lo tihna em ni? Kha nu kha a aw ka hriat hnu ang lutuk tia ngaihtuahin A lu chu a rawn na. Jenny aw nen in ang tiin a sawi dawn chuan doctor chuan ngaihtuah tawh lo tur a tiin hriatna hlauh tam tak ka lo enkawl tawh a, a hma a thil thleng anga an sawi hi an ngaihtuahna mai mai a lo ni zel a nia tiin mu reng lo a kal kual tur chuan hrilhin an inkai chhuak a. Mengji chuan Jenny aw ngei a ni tia la ngaihtuahin mak a ti hle a. Chutia an inkai chhuak chu Jiming chuan rawn hmuhin a thinrim chuan Doctor Han chu rawn nem sawnin Mengji kua pah chuan Ka nupui a nih hi, i kut kha la sawn rawh a rawn ti hmak. Doctor Han la chuan A pasal i nih anga i tih tur i ti lo, ka tih i phal bawk si lo a lo ti a. Jiming chuan Ka nupuiin mamawh neih chuan min dil thei, i lo inrawlhna tur a awm lo a ti leh kher a. Doctor Han chuan A duh chu i hria em? a tih leh chuan Jiming chuan a hming enin Han Fei maw, mi nupui buaipui nuam i tih hmel hle mai a ti a, Han chuan Min zah rawh a lo tih chuan Jiming chuan Mengji pawmin Zah tlak chu kan zah mai tiin Mengji chu room ah a luhpui ta hmak a. Khumah nghatin inthenna lehkha ka sign hma chu ka nupui i la ni a tih chuan Mengji chuan a nih chuan hmanhmawhin sign vat la a lo ti. Jiming bawk chuan i tawng dan chu min zah lo hle mai lo tiin Mengji chuan a chhan chu tunah tak hi chuan nang nena inzawmna hi tih chah vat vat ka duh chuvang chuan ka thup kual vel peih tawh lo tiin a chhang. Jiming chuan kum thum term a la zo lo, lem i chan peih tawh loh pawn ka tan i la chan a ngai a ti a. Mengji chuan lem ka chan dawn chuan ka lem chan man hi a sang asin, min rawi duh chuan kan sawi fel tur a ni a lo ti leh a. Jiming chuan i hlutna a sang a maw, i thil engkim kha ka pek che a ni lawm ni? Tichuan, i hlutna i la sawi ngam a maw? a lo tih chuan Mengji chuan, Khangte chu ka theihna hmanga ka hlawh chhuah a nih kha, min pek dawn chuan ka hlutna hre hmasa rawh a tih lai chuan Jiming chuan a hmai tlanga hmerin, Tuna min biak dan kha i lei a hriam hle mai tiin Hnek duh chiah si lo chuan a biangah a nem sak ta vak a, Mengji lah chu lo tal nasa in min ti na alawm, ka hma hi siam a nih hi ti chhe palh ta la siam that leh a ngai dawn asin tiin a hau nghal. Jiming lah chuan lo hrethiam lo in Mengji bawk chuan plastic surgery ka ti alawm, a hma in accident ka tawk a. Ka hmai chanve hi a chhe vek a, a ti nuah nuah. Jiming chuan a hmai chu en chiangin, Surgery i ti maw? Tinge a hmain i sawi ka hriat loh? a ti. Mengji chuan, Min zawt ngai hleinem, i mit leh thinlungin a hmuh chu kha hmeichhe thianghlim chauh kha a nia. Min ngaihsak ve em ni? a lo ti let deuh kher a. Chutah, Thil ka zawt ang che, tiin a kum zat awm chu a zawt kual vel a. Chutah, Inti thinrim lehin inthen a duh thu chu a sawi leh. Jiming chuan a then dawn lo thu a sawi chuan, Tinge, min hmangaih bawk si lo a, min kal tir mai thei lo tia a phun mawlh mawlh lai chuan Jiming chuan unlimited card a rawn phawrh a, a tawng lai pawh chu a tawp chat. Jiming chuan, Miss Rock niin ka nupui nih chhunzawm la, i duh zah zah i hmang dawn nia. Tia thlem chuan Mengji pawisa duh lutuk chu inngaihtuahin bum hmang ka ni tih hre chungin min kaltir duh bawk si lo tiin hlim deuh chuan card chu a la a. Jiming chuan ka pawisa vang chauhin min lo hmangaih a ni maw? a tih chuan Mengji chuan tlawn leh velin engtin nge chutiang a nih theih ang duh tak ka hmangaih lutuk che. Nitin hian hmuh che ka duh asin a tih vel chuan Jiming lah chuan I lemchan hi duh tawk teh, i inthlak danglam hma hle mai a ti a. Mengji chuan Zing tin eitur siam sak che in i mutthilh lai pawn puan ka sin that tir bawk che a, i ei duh leh duh loh zawng pawh ka hre vek, i dam loh pawn zan khaw a enkawl che in ka tlaivar a ti chung chuan i pawisa vang chauhin engtin nge ka hmangaih ang che, i pawisa chu ka hmangaih ngei a, mahse nang pawh hi tiin a nuih leh vel a, Jiming chuan a hma a Mengji in a tawrh ai a tawrh lai te chu ngaihtuah let in a vai chuan a lem a ni thei lo ang a ti. Chutah Mengji lah chuan sawi tha lo in ti hle in a bul hnaia ka awm chhung chu Jujini nihna dik tak hre chhuak in ka nihna hi ka hre chhuak ve thei bawk anga tiin a lo ngaihtuah vel a. Jiming-in eng nge lo ngaihtuah a tih chuan ka pasal hi a chhe lo lutuk a tih pahin a biangah a kiss lai chuan Suren a rawn kal thut a, Jiming lai lutuk chuan tih tur a neih thu sawiin a chhuahsan zui ta hmak. Suren chuan sup te rawn ken sakin Mengji chuan Tinge a ni kha i hlauh em em? lo tiin Suren chuan a sual hmel em alawm. Bakah i chungah a tha bawk si lo. Unaunu, ka nu enkawlna tur pawisa chu a tawk tawh, a bulah khan awm tawh lo mai la. Nangmah hmangaih deuh tu che tawngin i nun pangngai takin i hmang tawh ang a, a tih chuan Mengji chuan pawisa ngah hi a awm hlei thei lo tih pahin a hma a Jiming card pek kha phawrhin tah hian million sawmnga a awm a, min laksak leh hmain hman vat vat a ngai a ti a. Suran la chuan hetiang pawisa tam tham hi engtin nge kan hman ang a lo ti. Mengji chuan A mamawhtute hnenah kan hmang dawn nia, anti su anga enkawlna mamawhte hnenah pawh a hman theih tiin card dang rawn phawrh lehin hei hi chu tiin a nui ta var var a. Nakinah chuan Suren nen chuan hlim taka bazarin an duh duh an lei kual a, lehlamah Jiming chuan pawisa hmanna chu lo dawng zelin Mengji call nghalin eng thil ngei tih a card kha i hmang pawp pawp em ni a tih chuan Mengji lah chuan duh tak I thawmhnaw tur te ka lei a, i inlei duh si lo a, a lo tih chuan Jiming chu hlim ru vel hle in i thil tur pawh lei rawh tiin call a dah a, Mengji pawh chuan sawi tha in tiin a hlim leh hle. Jiming assistant chuan Madam kidnap tu kha Miss Ju mi rawih an nia A rawn tih chuan Jiming chuan, Engtin nge chutiang chu a tih theih? Ju Yang hi chutiang mi chu a ni lo. Su Mengji hian a pawi a sawi bawk si lo. Tinge hetianga a tih le? tiin mak a ti hle a. Lehlamah Mengji ten thawmhnaw an enkual lai chuan Jini lo kalin, Eheu, thingtlang mi khawpuiah an lo kal a, thil mawi in hmu ngai lo a ni maw? I thil hak zawng zawng kha Jiming pawisa I ruk hmanga i nei a ni maw? a rawn ti kher e. Mengji chuan, Enge, ka pasal pawisa ka hmang a, engtin nge ruk ka nih theih ang? Ka duh zat zat min pe thei, a ti let ve hmak. Jenny chuan, Nang leh Jiming te chu in inthen tawh ni lawm ni? a lo tih chuan Mengji chuan, Ni lo e, kan tha leh tawh lutuk, en la, tiin unlimited card chu a hmuh kher a. Jenny chuan, Jiming pawisa i ru tak tak a nih hi tiin dawr neitu hnenah chuan, He nu hi ruk ru a nih hi, i dawr atang hian chhuah tir nghal rawh a ti. Mengji chuan, I tawngkam kha fimkhur rawh, Rong Jiming leh kei hi nupa kan nia, he card pawh hi dan anga ka ta a ni bawk a tih chuan Jenny chu nui sakin, Dan angin maw? Mahse contract hmanga innei mai mai in nih kha i theihnghilh em ni? a lo tih chuan Mengji chuan a rilru in engtin nge lo hriat a, he pa hi chu engmah zep thei lo a nih hi a ti a. Jenny bawk chuan Engmah i ni lo, chhiahhlawh midang thuhnuaia awm ve mai mai i nih kha, darthlalangah i hmel kha en rawh, ka hmel ang i lo put ve deuh vang ni lo se chu pheikhawk keng tlak pawh i ni lo tiin a hnuai chhia hle a. Suran a lo inrawlh ve chuan Ginny chuan, Tunge i nih a, min khawih ve ngam tiin a beng. Mengji thinrim chuan khawih let ve a tum a, mahse dawr neitute chuan lo dangin Ginny chuan, Ju chhungkaw rokhawmtu tur ka nih hi, min be thei hi inchhuang zawk ta che u a lo tih chuan Mengji thinrim chuan. Rokhawmtu a khatiang hmel phakar lutuk kha engtin nge rokhawmtu i nih theih tia khawi a tum chuan Jenny chuan lo beng ve lehin nang ang mi hnuaihnung mi ta ruk ching khatiang a tawng tur khan eng dikna ngei neih tiin chhe tak tak chuan a tawng khum a. Chutia sawi lai chuan Mengji chuan kidnap tu hmeichhia kha a ni tih a hre chhuak. Chutia an buai lai chuan Jiming rawn kalin Eng thil ngei lei tiin an bul rawn thlen chuan Jinny a hmuh chu mak a ti hle a, chutah Mengji chu harh chhuak thutin Jiming kuah pah chuan Bazar pui tur che in ka lo kal a a ti vel a. Jinny chuan In inthen a ni lawm ni? a lo tih chuan Mengji chuan kuah nghet sauhin A teuh lo a lo ti vat a. Jenny chuan, He nu hian eng hmangin nge Jiming hi a lo thlem le? Ka dah bo vat a ngai a ni tiin Jiming kuah pah chuan, Naktuk hi ka birthday a nia, min hmanpui i tum a ni lawm ni? A hma pawn ka birthday apiangin ka bulai awm ziah a, a ti a. Jiming in a chhan dawn chuan Mengji pawh chuan, Keipawh ka birthday a ni ve tho, a lo ti ve leh nghal. Jiming chuan, I birthday maw? Fahrah i ni lawm ni? a tih chuan Mengji chuan, Fahrah nih chu eng nge pawina? Fahrah te chuan nu leh pan nei lo a, an piancham erawh an lawm ve thei tho a ni lawm ni? a lo ti a. Jenny chuan, Engtin nge fahrah in piancham a neih theih ang? Jiming, ka piancham a ni tak tak a nia, a lo ti ve leh. Mengji-la chuan, Engtin nge fahrah in piancham a neih loh theih bik ang? a lo ti ve leh a, an inhnial. Jimmy ning lutuk chuan, Duh tawk ru a ti vak a. Jenny bawk chuan, Jimmy a nih chuan naktuk chu tu bulah zawk ngei awm dawn tiin a lo inla khawngaih thlak vel. Jimmy chuan Mengji chu melhin, Ka thutiam chu ka hlen ang tiin Jenny nen chuan an inkai chhuak ta nghal a. Mengji chu rilru na hle in, Georgini in min thah tum tih hre ta la, ani kha i la thlang tho angem? tiin a rilru chuan a sawi e. Suran in lungngai lo tura lo tih chuan Mengji chuan nga tan mah ngai lo ang chuan a awm khum ta ringawt. Jiming te chuan tereuh en kualin Jenny in bengbeh pakhat na la tih thu a hrilh chuan Jiming chuan rilru in Mengji pawn hetiang hi a ngaina tiin pek turin a ti nghal a, Jenny chuan a ta tur emaw tiin a lo hlim nghal hle. Mahse a nghaktu in a rawn pek chuan Jiming chuan a lo la vat a. Jenny chuan, Kha mite nawmnu ta tur kha em ni? tia ngaihtuahin Jiming nichen khan Mengji khan thil to deuh deuh a lei a, a hmang hnem khawp mai a ti. Jiming lah chuan lo enkual a, Meeting ka nei sia, ka kal phawt mai ang tiin a inher a. Jenny in a koh chuan, He mall hi ka ta vek a nia, i duh duih hmuh chuan ka hmingin i lo la mai dawn nia. Ti lehin a kalsan zui a. In a haw chuan Mengji a zawng nghal a, May chuan Madam chu a nu leh pa te bulah a kal thu a hrilh chuan Jiming chuan a thin a rim leh vang em ni, a huang tau sawt hle mai tiin a gift lei pawh en chiang lo a la in a chhuak zui leh a. A tukah chuan restaurant ah Jenny nen thil ei dunin chutia an awm lai chu Mengji chuan en thla in Mister rawnga hmuh turin thla a lo lak ruk sak a, Jenny chuan Jiming kut vuanin a thinlunga awm reng thin thu te chu a hrilh a, Jiming chuan kum thum liam ta a thil thleng dik tak chu zawt lehin eng thil chiah nge i tawrh a tih chuan Jenny chuan ka chhungten min nawr lui a a tih lai chuan eitur rawn thlengin a hma khan ka tan gift i leiin ka hria min pe tawh la a ti ta daih, Jiming chuan a pe ve mai a. Jenny na hawn chuan zungbun lo niin a hlim hle a, Jiming nupuia min sawm tihna em ni tiin a bun nghal. Jiming chuan gift chu a la sual tih a hre nghal a, Mengji pawh chuan lo la vekin nupuia te a sawm vel a maw, inthen hnuah chen dun an tum nghal a nia, zak thei lo lutuk tia lo thinrimin a tap a. A mittui tla a hmuh chuan engvangin nge ka ṭah ang, sawtiang mipa sawn a phu lo e a ti leh nuah nuah a. Suranin rawn call in engkim peih fel a ni tawh, Joe chhungkua ah chuan kan kal dawn em a rawn tih chuan Mengji chuan a ṭha e, saw mite nawmnu sawn eng thil chiah nge thuruk a neih kan hria ang chu a ti a. Lehlamah zungbun chu Jenny chuan a lo thawl a, Jiming chuan, Kum thum liam ta a ka lei kha a nia, a lo ti vat. Jenny chuan, Ka rihna ka hlauh deuh aniang, tih pah a a khung chuan Jiming chuan lo la let vatin, I tawk loh chuan bun lui ngai lo, a ti a. Jenny lah chuan, A pawi lo, ka siam that tir mai ang, i sawmna kha ka pawm a nia a ti nghal. Ju chhungkaw inah chuan Mengji chu delivery anga incheiin Ju Yang thil chah dah tur ang chuan insawiin Ju Yang room ah chuan a kal a. A room a enkual lai chuan maid a lo kal thut a, chhuan lam siam kualin tui in tur laksak tur chuan a tir ta daih a. Chutah thawmhnaw kar vel a enkual lai chuan Juyang leh Jimin thlalak dunna a hmu ta thut a, in a chhuahsan dawn chuan Juyang nu leh pa te chu lo ti tiin an fanu mizia a mak thu te chu an lo sawi. A pa chuan kum thum liam ta a kang mai chhuah atang khan amah hi midang hlak ang mai a ni a lo ti ve leh a. Nu ber chuan chap chung chuan kha tih lai khan Hanfei khan lo chhan chhuakin plastic surgery a tihsak a. Kan Yang Yang laka a rilru put hi a rin tlak hle in ka hria a ti leh. Pa ber chuan, Mahse kan Yang Yang hian Rong Ji Ming a duh bawk si a, Rong Ji Ming hi mi tha tak a niin ka hria, mahse tunah chuan nupui a nei tawh bawk si, inthen tir chu nu leh pa tan chuan a harsa lutuk, kan ti thei lo ang tiin hrehawm an lo ti hle a. Mengji-in kang mai leh han fei tia a lo ngaihtuah lai chuan maid chuan chhuak turin a rawn ko thut a, chumi thawmah chuan Madam Ju te chu rawn hawiin Mengji an hmuh chuan Iang iang tiin an ko a. Mengji chhuah hnu chuan Madam Ju chuan Kha nau kha kan Iang iang nen an in ang lutuk, a bikin a mit kha tiin a tap hluam hluam a. Scene in thlakin Jiming te chuan Juyang plastic surgeon chu Han Fei a nih thu leh a hmaa Juyang maid hmelchhe ve tak maiin a kawm thin kha a nih tih an hre tel bawk a. Jiming chuan maid chu ngaihtuah letin vawikhat chu Juyang awm lo hlana a va len tumin chu maid chuan A duh thu hrilhin a lo thlem tawh a, chu maid kuta khua vang leh Jenny khua vang neihna in ang chiah chiah chu hre chhuak nghal bawkin Ju Jenny hi a lem tihna em ni? a ti ta sup. Assistant pawh chuan a awmzia chu Miss Jenny hi Ju Yang a ni lo tihna em ni? Chuan Miss Ju Yang tak tak chu khawnge awm tak ang? Kha kang maiah khan a boral tihna em ni? a lo tih chuan Jiming chu thinrim tharin Jenny DNA test tur chuan a hrilh ta nghal a, chutah Jenny chuan inhmu tur a rawn text in Jiming chuan tungei nih chiah kan en ang chu a ti ta sup. Lehlamah Mengji leh Hanfei chu thil an lo ei chhuak ve a, Hanfei chuan a lemchan chu chhunzawm zelin Mengji duh deuh ang chuan a awm vel a. Mengji chuan, Min ngaihtuah hle mai, doctor tih tur chauh chu a nih ka ring lo, tum dang i nei a ni kem tia zawh chuan Hanfei chuan a duh thu chu a hrilh a, Mengji lah chuan lem chang ve thoin pasal ka nei sia a lo ti. Hanfei chuan pawi a tih loh thu te sawiin a bula awm tlat tur thu sawi pah chuan a kut chu chelh sakin Mengji chuan a rilru chuan Georgini tan i thawk tih ka hria. Eng thil chiah nge tih in tum tiin nui lui sak pah chuan min hneh hle mai, ka pasal hian chutiang thil chu min la hrilh ngai lo reng reng a ti ta vel a. Chutia an inbiak lai chuan Jiming te rawn lut ve che in Jenny chuan a kawh hmuh ta kher a, Jiming thinrim chuan Mengji chu pawt tho nghalin Keimah hian i lawm tawk lo em ni? a ti. Mengji lah chuan. I ti ang ka ti ve ni mai, eng nge a dik loh bikna lo ti letin Jiming chuan a danglam lutuk. Nang leh kei inkar thil a ni a ti leh a, Mengji chuan eng nge danglam bikna nupuia pawh i sawm kha a tih chuan Jiming chuan a hriat dan a zawh chuan Mengji thinrim chuan Midang thlan theihna dan i nei a tiin han fei kuah kher pah chuan keipawn midang thlan theihna ka nei ve bawk a ni lawm ni a ti a, Jiming chuan hun tha ka pe liang che ka rualin rawn haw nghal rawh a tih pawh chuan a hnial zel a, chutah Jenny chuan a nih leh Doctor Han hian a bum che a i en liam thei em ni a lo tih chuan in enkual ralh ralhin Jiming chuan Engtin nge hming chu i lo hriat? a ti. Jenny chuan a tawng sual tih hre nghalin, Ah, vawiinah hospital a Mengji ka tlawh khan ka hmu a, a ti ve nghal zaih a. An ngawi thup lai chuan Jiming chuan a rilruin, Ju Jenny hian min ringhlel thei lo ang tih a ngaihtuahin Jenny hnenah chuan ngaihdam dilin, Chhungkaw thil hi ka chinfel zuah zanriah kan ei mai dawn nia, a ti ta ringawt a. Jenny lah chuan, Kan pahnihin kan inhual tawh a, ani nena in inkar hi i ti tawp tur a ni lawm ni? tiin a lo hnial. Chutah Mengji lah chuan, A pu hian a phal lo duh viau mah la, a ruk bakin i hmu thei lo a lo tih khum a. Jiming chuan thinrim hmel taka hauin a kai chhuak nghal a. Jenny in um zui tum chuan Hanfei chuan, Kan duh danin thil a thleng tawh a, inthen vat rawh se tiin a lo dang a. Mahse, Jenny thinrim chuan bengin, Tuna a chet dan kha i hmu lo em ni? Khatiang kha ka duh hleinem, a ti. Hanfei chuan, Eng chu ngei duh? a ti a. Jenny chuan, Jiming bul hnaiah hian awm tawh lo tawp se ka duh, a ti. Lehlamah Jiming chuan Hanfei a thik vang chuan Mengji chu car ah thut chilhin, Tinge Hanfei bulah khan i awm? a ti a. Mengji lah chuan, Min hmangaih lo a, i buaina tur a awm lo, a lo ti hmak. Jiming chuan, Ka lei tawh che a, ka bulah i awm tur a ni, kha Hanfei kha hlat ang che, a tih chuan Mengji in, Ka hlat lo ang, tia a lo hnial lai chuan a kiss thut a. Mengji thinrim chuan a beng zui. Jiming chuan, Ni hnih vel chauh i la hmuh pah vangin kut min thlak a maw? a ti. Mengji lah chuan, Aw, ni hnih leh pawh in hre mah ila eng nge ni vak, ka chungah nang ai a tha miau a, min hauin min vin ve vak vak ngai lo, a ti hmak. Jiming chuan, Tum nei ranin a hnaih che tih i hria em? tia zawh chuan Mengji chuan, Hria e, mipa hi chuan tu min nei vek alawm, sex lam pawh ni se, ka inhuam a tih khum leh sak. Jiming chu thinrim zualin, Min nawr lui suh a ti a. Mengji-la chuan hlau lo hle in, Eng ngei tih chuan ang, min then ang maw? Min then thei ni la chu kan inthenna rei tawh ang, ka hlau i ring em ni? a ti leh sak sak a. Chutah Jiming tih ngaihna hre lo chuan a card zawng zawng freeze sak vek tura thu pe in car atanga chhuah tirin a tlansan zui ta hmak. Mengji chuan en zuiin, I duh leh freeze vek la, ka hman khawp te chu ka thawk chhuak ve awm em mai tia a phun lai chuan call dawngin Aunty Su in surgery tih a ngaih thu an rawn hrilh a. Hospital a thlen chuan a nutei zai nan pawisa a ngaihnem tur thu doctor chuan a lo hrilh nghal mawlh mawlh. Mengji chuan, Tinge a zaina man tur kha ka pe lawkin ka hre sia, eng nge awmzia? a tih chuan Suran chuan tap chung hian, Ka pa khan inkhelhna ah pawisa a ba a, a ruhna tur ka pe lo a nih chuan ka nu thah a tum thu a sawi sia, ka pe ta ringawt alawm tiin mang ang takin An awm lai chuan Hanfei rawn kalin, Ka ngaihtuah lutuk che a, ka lo zui tawp che. Lungan su nutei chu a him ang tiin million khat awmna card a pe zui a. Mengji in a lo hnar chuan, La rawh, min thlang tawh a, i duh danin i hmang thei ang, nunna chhan hmasak hi a pawimawh ber a tih leh chuan Mengji pawn a pawm ve ta hram. In lamah assistant chuan hmanhmawh deuh hian President rawng Madam Zui Rutu a kan tirh kha Madam chu hospital ah kal thu a rawn sawi a, mahse amah chu a tha, amah enkawltu zawk kha ania surgery tih ngai dawn a tih chuan Jimmy hlauthawng chu thaw huaiin Madam a that chuan a tawk a ni mai alawm a ti. Mahse assistant chuan Madam card i freeze sak sia surgery fee vel chu a tih leh chuan Jiming chuan pawisa a mamawh chuan min lo pan mai tur a ni. I va ngaihtuah ve, i hna hi chan i duh em ni? tiin assistant chu a hau chhunzawm zat. Lehlamah Mengji chuan Suren hnenah card chu pe in ka bag leh ka tlereuh zawng zawng ka hralh bawk la, a la daih loh chuan hna dang pawh ka zawng mai ang a ti. Suren chuan chap chung chuan Unaunu, kan tawrh tir reng thei lo che, min ngaihtuah lutuk tawh suh, i chhungte zawng zawk rawh, a lo ti let a. Mengji chuan, Engtin nge ka zawn chuan ang, awm lo ula chu ka awm ve tawh lo ang, bakah tunge ka chhungte pawh ka hre hleinem, tia thlalak phawrhin, Hei chauh hi ka nei, a tih chuan Hanfei chuan a lo hre nghal a. A hnuah Jenny nen chuan inhmuhin thlalak chungchang chu a hrilh nghal a. Thlalak a mipa naupang kha Jimmy ngei a nih thu a sawi chuan Jenny chu thinrimin thil thei a ni lo, Su Mengji hi Su Yang tak tak maw a thi daih tawh a ni lawm ni tiin a hlauthawng nghal a. Hanfei pawh chuan a thih khan tuman a ruang an hmu lo a lo tih chuan Jenny chuan a kan ral vek te chuan engtin nge a ruang hmuh tur a awm ang, a thi tawh. A thi tawh, a thi tur a ni, a ti nghal mawlh mawlh. Han Fei chuan, Su Mengji hi Su Yang a lo ni emaw ni lo emaw, a hriatna a hlo a, mitthi nen an in ang reng alawm, a tih leh pawh chuan Jenny chuan, Chutiang a pawimawh lo, assistant tur i zawng a ni lawm ni, Su Mengji hi chhawr la, i bul hnaiah a awm chuan chet lak a awlsam deuh ang, a ti leh. Han Feiin. Hna a hmuh daih tawh thu a sawi chuan a thinrim chu a insawh nghawng nghawng a. In a haw te chu a thinrim hle a, a nu te chuan thingpui in tura an lo tih te chuan Jenny chuan, Nu, tunah chuan Juyang ni loin Jenny ka ni tawh tiin a hau. Chutah Mengji in in tur a rawn pek chuan meng phawk hle in thingpui chuan Mengji chu theh nghal thawt in, Kan in atang hian chhuak nghal rawh a ti nghal a. A pa te chuan, Ti ngei thinchhiat em em a, chhiahhlawh pawh ho te te a, i hau a, hetiang hian ka zirtir che em ni? a lo ti. Jenny chuan, Ka pa chhiahhlawh a, a ni hi maw? Ka duh zawng a ni lo, chuan ka hauin kut ka thlak thei bawk alawm, pawisa neih chuan ka boss pawh a ni thut thei asin tia a chhan let chuan a pa chuan, Khatiang thu kha ka fanu ka atang a chhuah ka ring ngai lo, Engtin nge hetiang hi i nih theih tiin a hrethiam lo hle a. Jenny chuan, Ka pa tunge a nih hria em? Ani hi Jiming min chhutsak tu a nih hi a tih leh chuan a pa chuan ngawi tura tiin a beng ta sawk a. A thinrim lutuk chu a tlu deuh rawk rawk. Nu ber chuan lo buaipui vatin, Jenny hian accident a tawh atang khan a mizia hlauh deuh a, hrethiam rawh tiin a lo hnem nghal mawlh mawlh. Mengji chuan, Aw, ka hmu vek tawh a, in lamah pawh mi tih duh dah i lo ching a nih hi, Jimmy hian i nihna dik tak hi a hria em? tiin a lo hrilh ru sar sar. Jenny thinrim lutuk chuan, Lo buai suh tiin chhuak tur chuan a ti leh. Mengji lah chuan, Ngawi tura signal in, tunai chet dan zawng zawng kha ka record vek a nia, nakinah ka pasal ka hmu ang tiin a phone chu a lek khum vel a. Chutah zah hmel tak chuan inhmel hriat tirna te chu a nei tha leh vel. Jenny thinrim lutuk chuan Jimmy min laksak mai pawh duh tawk loin he chhungkaw ah hian lo let i tum a maw? A teuh lo, a ti rilru mawlh mawlh. Chutah Jenny DNA report chu lo chhuak tawhin Jimmy chuan Ju Yang a ni lo tih a hre chhuak a. Assistant in a lan dan chuan mi siang tak tak chu Kangmeiah khan Georgini hian a that a ni mai lo maw a lo tih chuan Jimmy chuan thinrim hle in thi in emaw thi lo in emaw a ruang tal kan hmu tur a ni a ti a. Assistant lah chuan mahse mi siang taksa chu a kang ral vek tawh sia engtin nge ka zawn ang a lo ti. Jimmy chuan Georgini nihna dik tak hi Kha maid kha a ni em tiin a zawt a, assistant chuan a hriat bik loh thu sawiin mahse kha kang mai chhuah hnu khan Zhao Yanyan chu a bo ve hmak a, chhui chhuah a har deuh ang a ti leh. Jiming chuan hmeichhe rapthlak mi thatin an hmel a hmang a, eng thil chiah nge a duh a tih chuan assistant chuan chhungkaw tha tak neiin pasal zahawm lutuk a nei a, madam a bitum hi a awm lo hran lo, misual zawk a nih angin Madam i hmangaih a hlau a nih ka ring a lo ti. Jimin chuan, Iang iang kan chan tawh a, Su Mengji leh zel kan tawrh tir thei lo ang a lo ti. Ju in lo langin Mister Ju chuan Mengji chu, Nichen khan ka fanu khan a ti hlau che em? tiin a aiawhin ngaihdam a lo dil a. Mengji chuan, Pawi ti suh, kei chu mi in min ngainat loh pawn pawi ka ti ngai lo a nia, min ngainat theih dan tur ngaihtuah buai ai chuan hnaih loh a ni mai a tih chuan Mister Ju chuan, I sawi vel dan chu ka fanu sawi thin dan nen a inang hle mai a lo ti a. Mengji chuan hna thawh zawm leh nghalin thlalak vel a hruk fai lai chuan a hma a mate te nena an thlalak ho na a hmuh chuan a mumang kha a ngaihtuah chhuak a. Amah hi min thah tumtu kha a ni, a ti chhuak zep a. Chutah a hnung lam atang Mister Ju chuan eng thil ngei tih a lo tih chuan phu zukin a thlauh keh nghal chuai a. Ngaihdam dil pah a tih fai a tum chuan Mister Ju chuan phal loin I intina palang thlalak hi a la that chuan a pawi lo a lo ti nghal zung zung. Mengji chuan Tinge inah hian thlalak engmah in tar loh a ti a. Mister Ju chuan kang mai chhuah atang khan iang iang hian a thlalak hlui zawng zawng hi tar a duh tawh lo a, a chhan pawh ka hre lo tiin a chhang. Mengji bawk chuan maid chu inah a hmuh ve ngai loh chhan a zawt. Ju inah chuan Jiming rawn thlengin iang iang a nghah lai chuan Mengji chuan intur a rawn pe a. Mengji a ni tih a hriat chuan mak ti deuh chuan eng nge heta i tih a ti nghal. Mengji chuan hna thawh thu a lo chhangin Jiming chuan tu in nge a nih hria em a ti leh a, a hriat thu sawiin tinge i hmeichhe hmangaih ka tihna ti hlau em ni? Lunga suh a ni anga mi rapthlak chu ka ni lo a nia a tih zawm nghal. Jiming chuan a rilru in i nat ka hlau zawk alawm tiin Jenny pawh rawn lang ve nghalin Jiming chuan, Ani hian eng nge hetah a tih? tiin a zawt nghal a. Jenny lah chuan ngaihsam hmel tak chuan a duh thu in alawm a lo kal tinge chhiahhlawh hna a thawh hi i khawngaih deuh em ni tiin thingpui bel sa lak ah chuan lungai suh ka chhungte hian an duat lutuk ka unaunu ang mai a ni tiin bel sa chu Mengji kutah a dah hnan kher a. Mengji sati lutuk tal vel chuan tuisa chu Jenny kutah a per a. Jiming-in a lo buaipui lai chuan Su Mengji, eng thil ngei tih a? tiin a puh ta daih a. Jiming lah chuan lo hauh chhunzawm ve nghalin, I thaw chi a ni lo, bansan vat rawh, a ti a. Jenny pawh chuan fel hmel deuh chuan, Ni e, unaunu, chhiahhlawh hna hi chu a hahthlak bawk si a, i ban mai a ngai a ni, a lo ti ve zel. Chutah Mister Ju chuan, A ban leh ban loh chu ka thu a ni. Mengji hi keimah ngeiin ka thlan a nia, ka ngaina a, tuman in hnawtchhuak ngawt thei lo a lo tih chuan Jiming chuan hetiang hna thawk tura in bula awm chi hi a ni lo tiin a lo hnial vat a, Mister Ju bawk chuan awm chi a ni lo maw, nang pawh hi awm chi i ni loin ka hria, nupui nei lai i ni a, iang iang hi i tibuai tur a ni lo a tih chuan Jenny chuan ni lo ka pa, An ni te chu contract hmanga innei alawm an nih, an inhmangaih lo, a lo ti a, a lo hnial. Mister Ju chuan ngawi tura tiin, Amah hian sawi rawh se, a ti. Jiming chuan Mengji chu melhin, Ni e, ka nupui nena kan inkarah hian induhtawnna engmah awm lo, eng eng chauh hi ka thinlunga ka vei chu a ni, a tih chuan Mengji chu a rilru chu a lo na ru hle a. Jenny hlim lutuk chuan kuahin, Ni e pa, an inthenna chungchangah a pu kan bia ang a, a rem tih chuan an inthen dawn tiin kan awm dun thei tawh ang a lo ti zung zung a. Mengji chuan, Ani chuan rang takin Mister Rong chu bia ula, inthen vat teh ang, midang ka neih vat theih nan kan inthen fel hunah pasal dang neiin hna ka thawk ang a ti lehin a kalsawn ta hmak. Jiming pawh chuan Mister Ju hnenah chuan engkim a chinfel vat tur thu chu a hrilh ve ta nghal. Zanah chuan Mengji haw tur chu Jiming chuan car a lut turin a ti a, Mengji thinrim lah chuan duh loin a lo hnial a. Jiming chuan Ju Jini chungchangah khan i la thinrim a nih chuan ka sawi fiah thei. Mahse tuna hrih chuan ka sawi a ngaihawm a ngai, Ju in saw chhuahsan la, han fei pawh hnaih tawh suh ang che, a ti a. Mengji chuan, Khawnge ka kal a, tunge ka awmpui tihah chuan i buaina tur a awm lo, a lo ti leh a. Jiming ning lutuk chuan card phawrhin, Pawisa ka pe thei che, a tih chuan Mengji chuan, Tunah chuan pawisa min pek phawt chuan I duh apiang ka tih i ring tihna a ni em? A nih chuan kan hrilh ang che, vawiin atang hian i pawisa hi cheng khat pawh ka duh lo, a lo ti a. Jiming-in engvangin maw a tih lai chuan Hanfei khan a chhan chu ka hmeichhia ni tawh vangin tiin Mengji chu a lamah a pawt hnai nghal a. Jiming chu thinrimin In pahnih hian in inngaizawng em ni? tiin a zawt. Hanfeiin Aw a lo tih chuan Mengji kut a vuanin ka rualin rawn haw rawh tia kalpui a tum chu Hanfei chuan ka hrilh ang che an chhungkua in pawisa an mamawh em em lai khan a tan ka awm a million khat ka pe engvangin nge nang hi a zui ang che a lo tih chuan Jiming chuan Mengji chu a melh nghal a chutah Ni e, pawisa ka mamawh em em laiin ani hi ka bulah awm a, ka hmangaih a ni tiin Hanfei chu a kuah a. Jiming chuan, Pawisa vang a ni tiraw, million khat a pek vang che in i zui a, i lo tenawm hle mai a ti a. Hanfeiin lo dan a tum chuan hnek thuaiin, Ka rualin rawn haw rawh tiin Mengji chu a pawt lut ta tho a. Khumah nemin million khat maw chutiang lek chu ka neih loh i ring em ni tiin pawisa vangin mipa hnenah i lo inhralh a a ti leh. Mengji chuan hralh maw ni e ka inhralh i ngaihdan danin ngai rawh tia thawh a tum chuan Jiming chuan dang bet lehin a bulah khan ka awm tir dawn lo che a tih leh chuan Mengji chuan engvangin maw i chapo vangin maw Nge ni a, i thu hnuaiah awmin i thu thu a awm lo a, ka kalsan dawn vang zawk che nge ni a, midang ka thlan vangin, a chhan chu midang anga tha i nih loh vangin a ti a. Jiming chuan, Ani ai khan ka hlauhawm ang a lo tih chuan Mengji chuan, Ni e, Hanfei chuan ka duh loh zawng ti turin min nawr lui ve ngai lo, nang anga chapo pawisa in engkim a lei thei emaw tih ang kha a ni ve lo, pawisa a min pui a inhuam a, chuan inzah thiam bawkin a lakah ka luangliam chu a lo ni ta mai a. A awm lo hran hleinem ni lawm ni a tih khum leh a, Jiming chuan chutiang khawp chuan i thinlungah a ni chu a tha a maw tia zawtin Mengji chuan tha e, ka duh a, a bula awm pawh ka duh a tih leh chuan Jiming chuan i hmangaih em min chhang rawh a tih chuan Mengji chuan hawisan pahin aw a ti, chutah Jiming chuan I inkhawih tir a, a tih leh chuan Mengji lungawi lo chu thawh a tum a, Jiming chuan khumah bawh betin I inkhawih tir a maw a ti leh, Mengji chuan beng sawkin Aw ka inkhawih tir a ti, chu veleh Jiming chuan A tha e tiin bathroom lamah a hruai a, ka nupui nih lai rengin mipa dang i inkhawih tir a, tunge phalna pe che tia tuia phuhin a kiss a. Zan an mut lai chuan Jiming chuan mangchhia neiin, Min kalsan suh iang iang, ka hmangaih che a rawn ti chhuak a. Mengji chuan a mumanga tak ngial pawh a hmu a, Engtin nge min hmangaih ang? ti sepin in chu a chhuahsan zui a. A kal liam hnu lawkah Jiming chu rawn harhin, Ka mumanga Su Mengji hi Ju Yang-ah a lo chang a, a tak ni se a tih lai chuan Mengji a awm lo tih chu a hre nghal. Tho chhuakin assistant chuan, Madam kha tun ang tlai tawh a chhuak a a lo ti nghal a, Jiming chuan a chhuak leh maw? A tha e ka ti buai tawh lo ang, chuan tun ang tlai tawhah i lo kal a, Jujini nihna dik tak i hre tawh em ni? tiin a zawt nghal a, assistant chuan i rinhlelh ang chiah khan Jujini nihna dik tak chu kha maid Zhao Yan Yan kha a lo nia, chuan khang kum chhung zawng khan Han Fei hian a lo pui char char bawk a, I nupui a hnaih theih nan heng zawng zawng hi an ruahman vek a ni, a lo ti. Jiming chuan ka rin ang chiahin a lo ti sep a, assistant bawk chuan tinge i nupui hi i bul hnaiah i dah mai lo a, a chungah thil tha lo a thlen i hlau lo em ni? a lo ti chuan Jiming chuan Ka bul hnaia ka dah chuan Georgini hian a ringhlel dawn a, chu chu a tan a hlauhawm zual zawk. Tu emaw tirin en thlak tir zawk rawh. Chuan Georgini nen kan inhual tur thu theh darh nghal bawk ang che, a ti. Lehlamah Mengji leh Hanfei chu zu lo in dunin Mengji chuan an inhual tur thu an theh darh a, mi hian Rongji Mingin nupui a nei tawh tih hi hre ta se eng nge thleng ang, a ti. Hanfei chuan, Mi tenawm tak a ni, ka duh tak tak che a nia, a ni kha theihnghilhin kei hi min nei mai rawh, a tih chuan Mengji chuan, Million khat lek khan ka thinlung hi a lei theihin i ring em ni? a lo ti. Rongji Ming kha dawt ka hrilh mai mai a nih kha, ka la duh hrih lo che, a ti. Hanfei chuan, Rongji Ming hi i duh viau em ni? tia zawh leh chuan Mengji chuan, Ka duh ngei alawm, Mahse keimah ka inhmangaih zawk, mi aiawh nih ka duh tawh lo a tih chuan Hanfei chuan a ngaihzawng atan chuan a sawm leh a, Mengji chuan tinge min duh em em a a tih chuan Hanfei chuan a kut vuanin a nih chuan min duh la, i bulah awmin i tan chuan engpawh ka ti mai ang a lo ti. Mengji chuan a rilruin heti taka a tana rinawm tur hian Georgini hian i chungah eng thil nge a tih? Hmangaihna vang chauh a ni tak tak angem tia nui sakin tu emaw hmangaih deuh tu che chuan i nun chhan nan theihtawp a chhuah ngei ang, i bula a awm theih nan ti chhuak sapin haw turin a chhuak nghal a. Chutah Mengji chu mipa pakhat hian lo zui nghalin Han Fei chuan Georgini call-in Rongji Ming mi leh sa ten an zui ru tlat a, chet a har tlat a ti nghal. Jenny lah chu thinrimin zirtirna pek a ngai a nih chu a ti. A tuk lamah chuan Mengji hnathawk lai chu koin kan inhualna a ka hak tur min lo thlanpui teh, heng hi Jiming min lo thawn te an nia tiin a inti thei kual vel a. Mengji chuan en kualin kawr chu a mawi hlawm hle mai, mahse a hatu tur hian a zir lo a nih hi ti ve kherin a nui a. Jenny chuan, Min thik deuh a ni maw? Ka lo hriat dan chuan kum thum liam tak khan Jiming hian inneihna hun ser pawh a hmanpui lo che a, mipui pawh a hriat tir lo bawk a. Tichuan, mi hmuhah chuan Jiming hi tlangval a la ni tihna a nia, a ti. Mengji chuan. Eng nge intih theih viau, innei loin in inhual ringawt dawn alawm, innei duh chuan kan inthen hun i nghah a ngai ti lehin a nui a. Jenny chuan, Chapo vak suh, Jimmy hian inneih chungchang min sawipui a, a then vat dawn che a lo tih chuan Mengji chuan, Tak tak maw, engtikah ka va nghakhlel tawh tak a lo ti vat a. Jenny chuan, I nghakhlel a maw, nge ni a? Mister Han nen awm dun vat vat i duh vang zawkin in pahnih hian in kal thui tawh awm ropui sia Tiin a kut a ben chuan Mengji chuan ngeiawm deuha a kut lo beng ve in kan thlen thui danah chuan i hre chiang ber ang chu a lo tih chuan Jenny hmel chu danglamin eng nge sawi awmzia a ti nghal a, Mengji chuan Mister Ju khan Han Fei nena in inkar thil thleng eng emaw min hrilh a, i lakah a luang liam viauin ka hria, mahse Han Fei hian a hmaa in ina Awmpui nula kha a duh viau thin khan ka hre sia, tinge nangmah zawk a duh tak thut che a? a tih chuan Jenny chuan thinrimin, Eng thil dang nge ka pa chuan a hrilh che? a lo ti let nghal a. Mengji lah chuan, A tam mai, entir nan kum liam ta a kang mai chhuah hnu khan plastic surgery ti turin ram dangah i kal a, tichuan a hnuah i mizia a danglam ta daih a, Ju fanu i nih an ring lo deuh a, mahse DNA test chu i pal tlang tho bawk sia a tih mawlh mawlh lai chuan Jenny thinrim bawk si chuan step ah kaiin ka hrilh ang che, engtiang pawn ka nu leh pa te hi ti lawm mah la, Ju chhungkaw fanu dik tak ka nih vang hian eng thil pawh thleng se ka la man chang tho ang a ti. Mengji chuan thil thleng maw tia hriatthiam loh hmel deuha a zawh chuan Jenny chu nuiin thil pek kan pe ang che tiin step ah chuan a lum lui a, chu veleh a pa leh Jiming ten an rawn buaipui i Mengji in thah tuma a nem tlak thu a sawi chuan Mengji chuan a nem loh thu leh amah a a lum thu a lo sawi ve a. Jiming ten an melh reng vang chuan Miss Ju hian lemchan a lo thiam hle mai a ti leh a, Jenny chuan ka nunna lak mai pawh duh tawk loin min la puh chhe zui a maw a lo ti leh kher. Jiming chuan Su Mingji, Yang Yang chungah eng thil emaw a thleng a nih vaih chuan ka chhuah hauh lo ang che a lo ti a. Hospital a hruai an tum lai chuan Jenny bawk chuan chap der chung hian, Ka pa, Su Mengji hian min thah a tum a, min thah hma chu a beidawng lo ang, ka hlau a nia, hetah hian awm tir tawh suh, a ti a. Mister Ju pawh chuan, Ka fanu tina tumtu hi ka inah hian ka awm tir thei tawh lo ang, tiin Mengji chu a hnawt chhuak zui nghal a. Mengji insawifiah tum lai chuan Jiming chuan venhim a duh vangin i insawifiahna kan mamawh lo, i thil tihsual hi pawm mai rawh a lo ti a. Mengji rilruna bawk si chuan nang pawn thah ka tumah i ngai a maw tiin a melh. Jiming chuan inthenna lehkha ka sign fel tawh, ka pu inrem ti lo pawh ni se ka then tho ang che a tih leh chuan Mengji chu a rilru na ta hle in A hnu deuhah doctor in a enkawl zawh chuan Mister Ju chuan Ka fanu hmaah hian vawi khat mah rawn inlan tawh suh ang che, a nih loh chuan jail ah ka khung ang che tiin Mengji chu a hau. Mengji chuan Jiming chu rilru na taka melhin in chu a chhuahsan ta nghal a. Jiming chuan a rilru in Vawiina i tawrhna hi min dem suh aw, engkim hi Ju Jin-i ka la tawrh tir ve vek ang a ti. Mengji chuan inthenna lehkha chu chap chung hian a thlir reng a, assistant lah chuan a lo hnem ve mawlh mawlh. Mengji chuan, Ka lungngai lo, ka hlim lutuk, kan inthen fel ta, tia sign in a nui lui a. Assistant chuan, Ram lehkha leh pawisa pek a tum chuan Mengji chuan duh loin, A pawisa tenawm hi ka mamawh lo, tiin chhuak tur chuan a hrilh zui a. Assistant a chhuak fel chiah tihah chuan Hanfei rawn inlanin, Call i chhang thei si lo a, ka ngaihtuah deuh che a ka lo kal a nih hi, a ti. Mengji kut a pem a hmuh chuan a chhan a zawt nghal a, Mengji lah chuan Jujini step a ka nemna lamah ka ti na nih hi, a ti mai a. Hanfei chuan fiamthu lo te tiin damdawi awmna a zawt nghal a, damdawi a hnawih sak lai chuan a ser loh nan damdawi hnawih that a ngai a nia, ser hi chu khua vang ang mai hi a nia, surgery pawh ti mah la A lo chhang leh tho ang a tih chuan Mengji chuan khua vang maw tiin Jenny kuta khua vang leh a hmaa an awmpui nula khua vang neihna kha ngaihtuah chhuakin ka hre ta, Ju Jenny mi ze danglam lutuk a chhungten mak an tih chhan te kha an fanu a ni reng reng lo. Zhu Yang tak tak a ni lo a nih chuan Han Fei hian Zhao Yan Yan hmel kha a thlak sak a ni tiin a ngaihtuah chhuak a. Chutah nui derin, Engmah ni lo, naktuk hi Rong Jiming leh Zhu Jini te inhual ni a nia, kal ve ka duh a ni a ti. A tukah chuan Han Fei nen chuan kal dunin, Vawiin hi a tawpna ni rawh se, vawiin atang chuan kan inkarah engmah awm tawh lo ang a ti sep a. Inhualna hun chu hmangin an hlim hle a. Jenny chuan, Vawiin hi kan inhual ni a ni a, Jiming nen hian rei tak kan inzui tawh a, ram dangah kalin mal takin ka awm tir a, Jiming min lo la nghak char char hi ka lawm lutuk, ka kalsan tawh lo ang che tiin a kuah vel a. Chutah Mengji chuan mi zawng zawng hriat tur chuan Rong Jiming hian Zhu Yang a lawm a nghah nang ni loin Zhao Yan Yan a lo tih chuan Jiming leh assistant chu an inmelh ta nghal. Jenny chuan Eng thu nge mawi sawi le ka hrethiam miah lo ania tiin a hlauthawng ru nghal hle a. Mingji chu lo kal hnaiin Zhao Yanyan ka sawi dik em a ti leh kher. Jiming chuan assistant hnenah chuan eng nge awmzia engtin nge hria tiin a zawt ru nghal a. Assistant chuan ka hre bik lo madam hian a pho lang anih chuan i ruahmanna zawng zawng kha a chhe vek dawn ania a lo ti ve bawk a. Jiming te chuan Jujini plastic surgery tihna record chu an zawng ru char char hi a lo ni. Jiming chuan thil a kalsual hlau tak chung chuan Mengji thil dik lo a awm chuan kan sawi tha dawn nia a lo ti. Mengji chuan helaiah hian buaina siam ka tum lo, nang nen hian kan tiin a ngawi dat a. Thian kan ni a, engtiang pawn min en mah la, bum i nihna hi Ka en liam thei lo, he hmeichhia hi Ju Yang ni loin Zhao Yan Yan a nih hi, a lem mai a nih hi a ti leh a. Jenny in lo dan a khawi a tum chuan Jiming a lo inrawlh vat a, mipui te chuan eng nge thil awmzia, a thil sawi hi a dik em, Miss Ju hmel hi a mak deuhin ka hria, Ju Yang tak tak chu a thi em ni an lo ti tak sup sup ah chuan Jenny hlauthawng bawk si chuan duh tawk ru, tawng tawh su tiin Ti ngei din reng a, heta tang hian he hnu hi hruai chhuak rawh u tiin a au nghal chiam. Han Fei chuan Mengji chhuahpui a tum chuan Mengji lo talin chhuatah a tlu a, Jiming-in a lo kaihthawh chuan Jenny chuan, Jiming, ka pasal hual i nia, ani kha i buaipui tur a ni lo tiin a lo pawt hrang zui vat. Chutah Mengji tho chhuak chu Mister Ju chuan thinrim tak hian, Tinge ka fanu hi i rawn tih buai reng a, dawtin i puh bawk a, tiin theh chhuak tur chuan mi a ko zui a. Mengji chuan, Dawt ka sawi lo, a tih laiin Madam Ju chuan, A tawk e, bul a tan tawh a, sawi zawh tir phawt ang u, eng thil chiah nge tih ka hre duh, a ti. He hmeichhia hian dawt a sawi anih chuan ka chhuah hauh lo ang, mahse a thil sawi hi thu dik anih chuan tiin Jenny chu mittui nen a melh a. Jenny chuan, Thu dik a ni lo, engtin nge thil sawi hi thu dik anih theih ang, nu, Su Mengji, i sawi thei lo ang tiin Mengji chu a vo zui nghal. Chutih lai chuan Han Fei chu a kal chhuak nulh a, Madam Ju in chhunzawm turin a ti. Mengji chuan, Ju chhungkuaah hian chhiahhlawh pakhat Zhao Yanyan tih hming pu hi a awm thin a, Ju fanu rokhawmtu naupan tet atanga hausa chu thikin a thah theih nan kang mai a ti chhuak a, tichuan a nihna chu hman sakin ram dangah plastic surgery ti turin a kal bo ta nghal a, sawi dik loh ka nei em tiin Jenny chu a melh a. Madam Ju chu nikhaw hre loin a tlu zui. Chutih lai chuan Mengji chu inchung light tla chuan rawn tlak zuiin nikhua a hre lo ve nghal a. Jiming chuan pawm vatin a chhuahpui ta nghal. Jenny chu a thinrim zual hle a. A hnuah chuan Jenny thinrim chuan Han Fei chu kan inhualna i ti chhia a ni tiin a beng. Han Fei chuan, Nangman, Rong Ji Mingin a hmangaih zia che hmuh tir nan hruai turin min ti a ni lawm ni? a tih chuan beng nawn lehin an inhualna ti chhiahin mi zawng zawng hriatah Zhao Yanyan a nih thu a sawi vang khan a an khum leh a. Han Fei chuan, A nih eng thil chiah nge ti tura min duh tiin a zawt. Jenny chuan, Min la zawt a maw? A bulah awmin i en thla reng a ni lawm ni? Engtin nge a hriatna a neih let tih pawh i hriat lo theih a ti leh. Han Fein a hriatna a nei let tih a hriat lo thu a a chhan chuan Jenny chuan hman tlak loh lutuk tiin a ben leh vang chuan Han Fei thinrim chuan rekin kut thlakin min hau reng a. I ui khawi lai emaw min ti em ni? Ju Yang that tura min tiin ka ti a. A aiawh i duh thu i sawi a, ka pui leh bawk che a, hetiang zawng zawng ka tih chhan chu kan pahniha kan awm dun theih tur thu i sawi vang a ni. Tunah Rong Jiming neih i duh thu i sawi leh a, min han hrilh teh, neih chu i tup tak tak em? tiin a hau. Jenny chuan thei leh thei lo hian Rong Jiming hi Rong chhungkua a mi hausa ber a ni a, A ni ka neih chuan kan pahniha kan hman tur pawisa kan nei thei dawn a, a ti. Hanfei chuan, Chutiang pawisa chu ka duh lo, i bula awm chauh hi ka duh, kan pahnih chauhin, tiin a rehna a thlah a. Jenny chuan kuahin, Hanfei, mi nun anga nun ve ka duh a, mi zawng zawng hian min awt ve se ka duh bawk a, pawisa kan neih hunah chuan kan pahnih hian nun bul ṭan ṭha turin kan tlanbo daih dawn nia, tiin a thlem leh. Hanfei pawh chuan a hmangaih em vang chuan a remti ve leh ta mai a. Hospital lo langin Mengji chu a la harh lo a, assistant chuan reporters hoin Mengji chu Jiming a lo duh ruk ve vanga Ju chhungkua a tihbuai thu leh dawta a puh kual thu an chhuah thu te chu a hrilh a. Jiming chuan fa a la tu a chhungte engtin nge lo tiin assistant chuan An ni pawh an nunhlui te chhui sak an ni bawk a, mipui thenkhat chu hospital lamah an va kal ka ring, Suran khan a buaipui thei lo mai thei a, chuvang chuan a rukin veng tur mi ka tir a, a ti leh a. Jiming chuan, Ni hnih hnuah Mengji nu hi ram danga enkawlna dawng turin kan kal tir dawn nia, a lo ti nghal a. Assistant bawk chuan Ju chhungkua nen inhualna in nei atang mipui hmaah in la inlan lo a, Ju chhungkaw lamin sawifiahna an phut a ti leh room chu a chhuahsan. Chutah Mengji chu rawn harhin, Jiming min ngaithla rawh, Ju Jini hi i Ju Yang kha a ni lo a nia, a ni kha nei miah suh a rawn ti nghal a. Jiming chuan, Kha chu nakinah kan sawi dawn nia, dam tha phawt rawh a lo tih chuan Mengji chuan, Engmah a la hre lo emaw tiin thil pawimawh nih hi a tih leh lai chuan Jimingin danglam miah lo a a lo melh vang chuan lawkin Nang hi i lo hre vek tawh em ni? a ti a, Jiming chuan a hriat vek thu leh nang ai ka hre hnem zawk mahse finfiahna chiang tak kan la hmuh loh vangin Georgini hi kan man ngawt thei lo a ti. Mengji chuan i tana tha tur ka ti emaw ka intia mahse thil tul lo tak a lo nih chu a ti nuah nuah. Jiming chuan a kut chelh sakin Ka then che vang khan min huat ka ring a, mahse ka tawrh hlauhin min lo ngaihtuah zawk a, engkim min hrilh a, min hneh tak zet a ni a tih chuan Mengji chuan phawk lutuk a melhin a kut chu a hla sawn. Thudik ka hrilh chan che chu ka kaltir thei lo vang che pawh a ni lo, a chhan zawk chu Mumi ni tih i hriat chhuah hunah Engtin takin nge i inchhir ka hmuh duh vang zawk alawm a ti kual leh. Jiming chuan a biangah piaiin Ka lungngai hmel i hmuh em? a ti. Mengji chuan Hmu lo, a chhan pawh i lo hriat tawh vang a nia a lo tih chuan Jiming chuan Ni lo, a chhan chu a ni kha ka duh loh vangin a ni, nang hi ka hmeichhe duh chu i ni tia fawpin khami nia light in a tlak che khan ka tana i hlut zia hi ka hre chhuak a, A hma khan aiawhtu ang chauhin ka en thin che tih ka pawm thlap, mahse a hnu kha chuan ka hmangaih tawh che tiin a hrilh a. Mengju chuan, Tunge i thusawi hi a tak nge a lem hre thei ang? a lo tih chuan Jiming chuan, Fiah turin min duh em ni? Tunah pawh hian ka nei tha thei tho che a nia. Tiin kalpui a tum a, Mengji chuan, Tunge nei tha duh che a? a lo ti. Jiming chuan, Ani chuan eng chu ngei duh, pawisa maw, engzat chiah ngei duh? tiin a zawt nghal mawlh mawlh. Mengji chuan, Pasal neih vawi hnihna te chu ka ngaihtuah chian ve phawt a ngai, chutia tih thawt thawt chi a ni lo, a ti. Jiming chuan, Rem tiin Mengji bawk chuan, Jujini chungchang kha engtia hmalak ngei tum? tiin a zawt a. Jiming chuan, Tunah hian buaina lian tak a tawk mek ang a, min mamawh ngei bawk ang, a ti. Lehlamah Mister Zhu chuan cctv footage ka en vek a, Hanfei thil tih vek a lo ni a, ti turin i hrilh tiraw a dik em tiin Jenny chu a lo zawt a. Jenny chuan, Ka ni lo, ama thu a ti a ni, a lo ti vat. Mister Zhu chuan. A ni leh Su Mengji te khan inhuatna engmah an nei lo a, engvangin nge a ti nat ngawt ang? Bakah nang leh kha nu inkarah khan eng thil chiah nge thleng? tiin Madam Ju pawh chuan. Keilei pa hian venhim che kan duh vangin reporters ho hnenah pawh i duh ang takin kan sawi a, mahse hemi chungchang hi kan chinfel vat a ngai. Chutia kan tih loh chuan kha hmeichhia khan a nun pum hreawm ti takin a hmang mai ang tiin a tap a, Jenny chuan, Ka nu, ani kha i khawngaih a maw? Min tihnat tumin step ah min nem a, chuan kan inhualna ah Jimmy min laksak a tum leh bawk a, ani kha a ruh te thleng khan ka haw so bawrh bawrh a tih chuan Mister Ju chuan, Eng ang pawn mi ten sawi chhia che mah se khatiang khan i ti tur a ni lo, i nu nen hian i tet lai atang engtin nge kan enkawl che tia a zilh chuan Jenny chuan hetiang mi nih hi duh tawh zawk ta ila engtin eng ang mi pawh ni ila nangni chuan ka la min tang tlat tur a ni lawm ni, in fanu dik tak ka ni a min venghim tur a ni a ti. A pa a chhan let chuan a pa chu thinrimin, Nang fanu sual, he in atang hian chhuak nghal rawh tiin a hau a. Chutih lai chuan Jiming rawn thlengin ngaihdam dil pah chuan, Tun ni hnih chhung kha buaipui tur ka ngah lutuk a, ka lo kal lawk thei lo a a rawn tih chuan Jenny chuan, Su Mengji i awmpui a, keimahin min kalsan a, ka tana fair i ring em ni? tiin a lo hau. Jiming chuan, Khatih lai khan midang nunna chhan kha a pawimawh zawk a, ka lo ngaihtuah thui tawk lo deuh a ni. Chuan Su Mengji chungchang thu ah chuan chiang takin ka hmeichhe hmangaih chu nangmah i nih thu ka hrilh a, chuan min tibuai tawh lo turin ka hrilh bawk a, a tih chuan Jenny chu lo nuiin, Bum ka awlsam viau emaw i ti em ni? a ti. Jiming chuan, I thla a la muang lo fo anih chuan ram pawnah ka thawn thei bawk a ti leh a, a rilru chuan Mengji a him phahna tur a ni dawn a tiin a ngaihtuah. Mahse Jenny chuan ngaihtuahin, Ni lo, ram dangah chuan i thawn thei lo ang tiin a hlauthawng nghal a. Jiming-in a chhan a zawh chuan, A rang thei ang berin nupuiah min nei zawk rawh, tichuan i inah ka rawn insawn ang a, a tih chuan Jiming chuan, Ka pu in a ngaina lo che a, a rem ti lo ang, tia a hnial chuan Jenny chuan, A pawi lo, i pu chu ka nu leh pa ten an lo buaipui mai ang, kan chhungkaw hnih hian kan inhre tha a. I pu chuan a rem ti em em ang, bakah Ju chhungkaw share hi Rong chhungkaw hnenah ka pe che ang a, chutiang a nih chuan Mister Rong chuan a phal ngei ngei ang a ti leh nghal mawlh mawlh a. Chutah Mister Ju chuan, Nangni pahnihin kar thu chu nangmahni min buaipui tur a ni, i nu leh pa te hian engmah kan tihsak dawn lo che a lo ti ve nghal a. Jenny thinrim chuan, Pa, a hma khan Jiming pasala ka nei anih chuan company hi i hlan chhawng vek dawn tih min tiam a ni lawm ni? a tih chuan Madam Ju chuan, Kha te chu a hma a thil thleng ania, khatih lai te chuan in pahnih hian naupang fel tak in ni a, mahse tunah hi chuan eng ang mi nge i nih tak hi mi khawngaihthlak tak pawh tihnat i hreh lo ania, mihring pawi nia mi? tiin hrehawm a lo ti hle a. Jenny in chhan let a tum chuan Jiming in lo dang vatin, I nu leh pa tan hian thil ti harsa suh. Ka pu chungchangah chuan kawng dang ka lo zawng dawn nia, a tha em? tiin a hnem zui a. Jenny chuan hlim deuh hian, Jimmy nge kei hi misual tak chu ka ni lo ania, nangmah vang chu ni lo se, khatianga thui kha ka kal miah lo ang tiin a insawi thiam nghal a. Jiming chuan, A nih chuan ka nupui hual duh tak, i thawmhnaw te va pek la, ka rualin zan inah lo haw ta che, a tih chuan Jenny pawh hlim takin room lam chu a pan nghal. Chu veleh Jiming chuan Mister Ju te nupa hnenah chuan, Naktukah DNA report chu en turin company ah lo kal ta che u, tiin a hrilh a. A hnuah chuan Jiming inah chuan kal dunin in an enkual lai chuan Jiming chuan Mengji chu a ngaihtuah let a, chutah duh loh zawng i nei chuan sawi la kan thlak tir nghal dawn nia a ti. Jenny chuan duh loh ka nei lo, ka duh zawng chu zan inah hun nuam tak hmang ila a ni mai tia a kuah chuan Jiming chuan meeting ka nei thut ka hre chhuak ka kal vat ange tiin chhuan lam a siam a, Jenny chu a ngaih a tha chiah lo. Company lamah chuan Jiming chuan Mister Ju te nupa chu Jenny DNA result kha a hmuh a, Mister Ju te chu a chhawng hle a. Mister Ju chuan lungawi lo tak chuan eng thil nge thleng, khawnge kan fanu chu tiin a zawt a. Jiming chuan Yang Yang chu a thi daih tawh a tih chuan an rilru chu a na hle a. Madam Ju chuan chap chung hian Jenny chungah hian dik lo a awmin ka hria a ni, mahse ka awi phal lo a. Inhualna a kha hmeichhe thil sawi kha a lo dik vek a ni maw? a lo ti a. Mister Zhu pawh a thinrim hle. Jiming chuan ngaihtuah chiang loin che thut lo tura tiin Zhu Jini hi ka lo chhui ru char char tawh a, kum hnih liam ta chhung khan Zhu chhungkaw thil neih hi a lo hral ru char char tawh a tiin finfiahna te chu a entir nghal a. Mister Zhu hnenah chuan company-a thil thleng te enfiah leh tura tiin Yang Yang tan phuba lak in duh a nih chuan in thawhpuina ka mamawh a ni a tih chuan an lo remti nghal a. A hnuah chuan Jenny chu chhuahpuiin thi man to tak te chu a rinhlelh loh nan tiin a pe ve a. Jenny chu hlim hlein a hnuah Mahse Su Mengji khan min rawn tibuai leh ang tih ka hlau a tih chuan Jiming chuan Lunga suh tunah chuan hospital ah a awm a engmah a ti thei lo ang a tih chuan Jenny chuan hospital i hmuhsak a maw a lo ti. Jiming chu nui sukin ka hmuhsak Reporters ho in an zawng reng a, thil a sawi chhuah loh nan leh a tihbuai loh nan che a ti leh a, Jenny chuan melh deuh vang vang in Jiming chuan chutiang chung pawha i ngaih a la that loh chuan hmu turin ka hruai dawn che nia a tih chuan Jenny chu nui in aw le a ti a. Zanah chuan Mengji muhil chu Jiming chuan mut that tirin Mengji in Jiming tun atang chuan i chhungkua ka ni tawh ang a ti a, a rawn tawng vaih chuan Jiming chuan an naupan laia a nu leh pa ngaia a ṭah lai ngaihtuah chhuakin Ju Yang in an naupan laia a hnem nan cake pe in a chhungkua a nih tur thu a lo hrilh a. Jiming chuan mak ti deuh chung chuan engmawi sawi a ti nghal. Mengji chuan kang mai kha man chhunzawmin a sa lutuk tiin a rawn tap chhuak a, Jiming chuan a hnem zui nghal vat. A tukah chuan Mengji harh chuan Jiming-in a lo kuah bet tlat vang chuan a nem thla a, Jiming lungawi lo chuan I pasal thai tum em ni? a ti deuh nuah nuah. Chutah Jimmy chhingchhi lai chu assistant chuan rawn hmuhin, Engmah ka hmu lo Mister Rong, i dik lo tih chu pawm mai rawh tiin a chhuak leh nghal a. Jimmy lai lutuk chuan, I ngaih ang kha ni lo a nia tiin a um zui ve nghal. Mengji chuan a mumang te chu ngaihtuah letin, Tinge Ju chhungkaw in kha ka hmuh reng mai le? Ka chhanna duh ka hmuhna tur a maw ni le tia ngaihtuahin Ju Mansion lam chu a va pan nghal a. Madam Ju chuan hlim tak hian lo chhuanin a hmain lo thawk tawh pawh ni la, kan ngai lutuk che a nia tiin leng lut tur chuan a lo sawm zui nghal. Mengji chu Jiming-in engkim an hre vek tawh tih a lo hrilh a, Madam Ju sam pawh a lo var ve deuh tawh a nih hi tiin a ngaihtuah. Mister Ju lo chhuak ve in Mengji chu huatna nei lo tih hriat tak hian hlim tak chuan leng lut tur chuan a rawn sawm ve a. Liming chuan call a dawng a, kal hrangin assistant chuan Mister Rong, Miss Mengji a bo a nia, Jujini mi leh sa ten an zawng ve mek bawk sia tiin a rawn hlauthawng hle a. Jiming pawh chuan zawng va tur chuan a chah zui. Chutah a thu fel chiah tiin Jinny chuan call dawng ve lehin Jiming hnenah a nu leh pa te call a nih thu sawiin a kal hrang ve leh nghal a. Hanfei chuan Mengji chu in inah awm a tih chuan Jinny chuan enge kan inah chuan a ti tiin a thinrim nghal a, Hanfei chuan i nu leh pa ten an lo be tha khawp mai a mak lutuk a tih leh chuan Jinny chu hlauthawng nghalin ka nu leh pa te hian Su Mengji hi tunge a nih an hre chhuak em ni tia call dahin Jimmy hnenah chuan In lamah buaipui tur a awm thu hrilhin a hawnsan zui nghal. Ju Manson lamah Madam Ju chuan Mengji chu duat vel hlein zanriah ei ve nghal tur te chuan a sawm a. Mengji eitur buaipui sak tura an kalsawn hlan chuan Mengji chuan dawhkana an chhungkaw thlalak chu enin hun liam tawh a hre chhuak nghal a. A lu chu a rawn na. Madam chu a rawn let chuan Mengji chuan ka nu tia ko in a lu chu a dawm a, chutih lai chuan Jenny chuan thinrim deuh hian Su Mengji, enge kan inei lo tih? Kei min tihnat pawh duh tawk lo in ka nu leh pa te pawh tihnat i tum a maw? tiin a rawn beng ringawt a. Mister Chu chuan He in hi i thinrimna khatianga i rawn hriat thlakna tur a ni lo tia a rawn hauh chuan Jenny chu chapin an chhungkaw thlalak paih keh pah chuan he inah hian thlalak hlui engmah tar chhuah tawh loh tur ka ti a ni lawm ni? Ka nunhlui thlalak kha ka hmu duh tawh lo. Tinge nangni pahnih hian min ngaihthlak duh miah lo a? tiin a nu leh pa te chu a hau nghal mawlh mawlh a. Chutah darthlalang keh them chu lahin, Su Mengji, nang hian min tibuai mai pawh duh tawk loin ka chhungte tihbuai i tum leh a, ka that dawn che tia a pan hnaih chuan Madam Ju chuan Mengji a lo venna lamah amah zawk chu hliamin an buaipui nghal a. Mister Ju chuan Jenny chu bengin, Ka hrilh ang che, midang i hliam leh nih chuan ka fanui ni tih theihnghilhin jail ah ka khung ang che, a ti. Madam Ju hliam buaipui tur chuan a kalpui ta nghal a, chutah Jiming rawn thleng ve chiahin Jenny chuan Mengji a na lo tih a hmuh chuan hahdam huaiin Jenny chu a kai tho a, Jenny chuan inla no tak chuan Eng nge i lo tih? a ti a. Jiming chuan, I that loh hmel lutuk a, ka lo zui tawp che a nih hi, ti ngei hmai chu ti a zawh chuan Jenny chuan Mengji chu kawkin, He nu hi kan inah lo kalin ka thlem che min ti a, ka ning lutukin ka chhang let a tichuan kut min thlak ta a ni tiin a chap vel. Mengji lah chuan a lemchan chu a lo ngaithei lo khawp a, Jiming chuan Su Mengji ka hrilh ang che, Ju Jini hi i lo ti buai leh nih chuan ka a tih lai chuan Mengji chuan Eng nge tih ang, tunah hian Mister Ju leh Madam Ju te hian min ngaina em em a, min sawi chhai duh suh u a tih let chuan Jini chuan Ka nu leh pa te an nih hi Jiming a kal thui mah mah a ni tia khawi a tum chuan Jiming chuan lo chet khalhin Mengji rek der pah chuan Vawiin hian ka hmeichhia lo tibuaitute chungah eng nge ka tih thin ka hmuh tir ang che tia signal zeuhin Mengji chu a pu chhuak nghal a, car ah nawr lutin I huaisen viau em ni? Tinge a thlak taka i chet thin? tiin a hau zui a, an tlan liam chu Jenny chuan rawn umin Hanfei chuan Rong Jiming hian a tha duh tak tak hmel a lo ti. Jenny chuan, Jimmy hian Su Mengji hi duh mah se, ka thusawi chu a awih zel thin. Su Mengji hian tunge Jimmy thinlungah awm hi hre rawh se, tiin a nui sak a. Han Fei chuan, Rang Jimmy lam chu chinfel a ni tawh a, mahse i chhungte hian Su Mengji tunge a nih an hria em? tia zawh chuan Jenny chuan, An la hre lo. Mahse thil mak deuh chu tinge min huat em em le, tunah hian thah ka chak khawp mai a ti a, Hanfei chuan chutiang thil chu ti hri suh, thlem hmasa phawt rawh, bakah an thinlungah chuan an fanu i la ni reng a tiin a lo hnem a. Jenny chuan Su Mengji-in thil dang a hrilh hmain ka hriat nawn tir an ngai a ni a ti. Hanfei bawk chuan Su Mengji-in thil ti lo mah se engkim chu tluang takin a kal ang a lo tih chuan Jenny pawn Ni e, Su Mengji hi awm lo se ka nun hi tluang takin a kal ang, engei tih tur chu i hria tiraw? tiin Han Fei chu a melh a. Lehlamah Mengji chuan Jimin kutah chuan seh in, Ka chungai sual lutuk vang a nih kha tiin a hau a. Jimin chuan, Ju Jenny hian a zawng che tih i hria em? I chungah eng thil emaw thleng ta se, Engtin nge ka tih ang? a tih let chuan Mengji chuan melhin, A nih chuan tinge? Nichin khan hetiang hian min ngaihsak loh, tiin Jiming thil sawi te kha a sawi khum leh vel a. Jiming chuan kiss in, Engtin nge ka tih dawn che? Lo en rawh, tiin car ah chuan hun an hmang dun. A hnuah chuan hlim tak chuan an ruahmanna te sawi dunin Han Feiin Jenny a hmangaih lutuk vanga a sawi apiang tihsak a nih thu te chu an sawi a. Scene in thlakin Jenny plastic surgery a neih hma hmel lo langin Han Fei chuan, Yang Yang, kan naupan lai khan min chhanna lamah i hmaiah sari nei phah a, khat atang khan mawhphurhna zawng zawng ka la vek ang tiin ka intiam a, ka ba te ka rul zawhah innei ila tiin a sawm. Mahse Jenny chuan, Ba chu a tam lutuk, kan rul zo thei lo ang Ti hian ti ang, ka pui zawk ang che, Ju chhungkua te hi an hausa lutuk a, an thil nei zawng zawng hi Ju Yang hnenah an hlan vek dawn a, Ju Yang ka nih chuan Ju chhungkaw hausakna hi ka ta a ni vek ang a, Ju Yang hi ka dah tha ang a, nangin plastic surgery ah min pui bawk ang a a tih chuan Han Fei chuan, Eng thu nge mawi sawi le? I ha ta em ni? a ti. Mahse Jenny chuan, Unaupa Hanfei, engtin nge ka dam chhungin i ba neih te nen ka zui thei ang che? Khawvela mi hausa te inneihna ang hi neih ka duh a, min hmangaih viau a nih chuan min pe tur a ni, a dik em? tiin Hanfei chu a thlem kual ta vel. Mengji chuan Hanfei hian a thil tih dik tak hi hre ta se, Georgenie thil sual tih hi a thup sak tho angem? a tih chuan Jiming chuan, Khan Fei hi thu dik tak an hriat tir a ngai a ni. Rawng chhungkua a Georgenie a lo luh hnuah chuan Hanfei hi thah a tum hmasak ber a nia, a thuruk hre hnemtu ber a tih chuan Mengji chuan a nih chuan Hanfei chu hrilh ila a lo ti nghal. Jiming chuan eng thil ngei tih ang thil hlauhawm lutuk a nih hi a lo ti vat a. Mengjila chuan, Min veng him dawn a ni lawm ni? Bakah, hemi chungchang hi a rang thei ang ber a chinfel ka duh, dinhmun hlauhawm a din reng hi ka peih tawh lo, tiin a rilru chuan a nihna dik tak zawn chhuah ve chu a duh tak zet bawk. Jenny lo langin Jiming chuan call in sumdawnna thila a zin tur thu a hrilh. Jenny chuan tun hun hi Su Mengji dah thatna hun tha a ni tiin a ngaihtuah nghal a. Chutah Mengji bazar mek chuan Han Fei a hmuh chuan a ti tau der a. Han Fei lah chuan a hma a thil thleng vang khan min ngai dik lo em ni? Ka sawi fiah thei a tih chuan Mengji chuan eng thu nge mawi sawi le? Ka inhliam atanga tun thlengin biak pawh min rawn be lo a ti chung chuan min duh thu i sawi a. Eng thil emaw a thleng a, i tlan chhe nghal a nia, i rilru dik tak ka hriat phah a, i thinlungah ka awm tak tak lo a nih hi, a tih chuan Halfei chuan ngaihdam dilin ka lo call che a, tumah min chhang lo a, rawn zawnna tur che ka hre bawk si lo, a tih pawh chuan Mengji chuan min zawng duh tak tak la chu min zawng hmu daih tawh ang tiin kalsan mai a tum. Mahse Hanfei chuan, Ka dik lo a ni, ka tihsual siam that nan engpawh ka ti ang, i duh duh a ni mai, nge nia, ka inah thil tui deuh ka siam sak ang che, a tih chuan Mengji pawn a lo rem ti ta nghal a. Hanfei chuan eitur siam sak ta ngeiin ngaihdam dil nan Mengji chu zungbun a pe a, Mengji chuan, Vawiin chu thil i lei nasa hle mai, ka tan zungbun man to tak i lei bawk a, Plastic surgeon ho hian in hlawh hnem dawn hle mai a ti vel. Hanfei chuan, Chutiang pawh ni lo, ka tana ka dah that tlem a nia, i duhzawng a nih phawt chuan ka lei zel ang che a tih leh chuan Mengji chuan in tura thil telh ru zeuh pah chuan Unau Pahan, I mitah chuan hmeichhe pawisa ngaina tak ka ni tihna a ni maw? a ti vel. Mahse Hanfei chuan darthlalang atang Mengji thil tih chu lo hmu ru vekin hre lo ang chuan intur chu a la a. Mengji hmu lo hlan chuan paih ru zeuhin Mengji tawng mawlh mawlh lai chuan nikhaw hre lo ang chuan a awm der ta nghal a. Mengji Jujini hian i hmangaih a phu lo asin ti nuah nuahin Hanfei inchhung chu a enkual ta nghal a. Chutah Hanfei iptea chahbi chu la in room pakhat plastic surgery tihna hmun hi lutin bangah chuan Jenny hmel an thlak danglam dan vel chu a lo intar a. Mengji chuan Ji Mingin Ju Jenny plastic surgery tihna record a hmu thei lo kha a mak lo e tiin finfiahna atan thla a lak kual lai chuan Hanfei rawn lutin I lo hre sa vek a ni maw? a rawn tih chuan Mengji hlauthawng chuan chem la in Lo kal hnai suh, min that pawh ni la, mi zawng zawngin Georgini thil tih an hre vek tawh, i tal chhuak thei chuang lo ang, chuvang chuan a thu hi zawm tawh suh, a la tlai lo ania a tih chuan Hanfei chuan dawt a nih chu, mi zawng zawngin a nihna dik tak hi hria se chu Rong Jiming hian nupuiah a nei miah lo ang, nang hian buaina chu i siam a ni, ka that dawn che tiin Mengji chu muthilhna in a chiu ta nghal a. Chutah Jenny call in Jenny chuan hrehawm taka a thilai hmel chu hmuh ka duh a rawn ti. Mahse call an dah chiah tih a hnung lam atang Han Fei chu Jiming chuan a rawn chhu thlu ta hmak a. Lehlamah Jenny chu chhuah ruk a tum lai chuan Mister Ju chuan eng thil nge tih i tum a lo ti. Jenny chuan, Jiming ka zawng dawn a tih chuan Mister Ju chuan, Jiming te chu a zin a ni lawm ni? Nge ni a, Han Fei zawn i tum zawk, he Han Fei nen hian eng inzawmna nge in neih? a ti. Jenny chuan a rilru in, He putar hian eng nge maw hriat le, min tihbuai tum ve hrim hrim a maw ni? tiin a pan hnai a, Pa, i thil sawi chu ka hrethiam miah lo a ti. Mister Ju chuan kum liam ta atang khan Hanfei nen hian thawk dunin company share te chu in hralh a, a finfiahna pawh ka kutah hian a awm engtin nge hriat loh theih tiin a thinrim. Jenny chu hlauthawng nghalin a rukin fawk lak pah chuan eng thil dang nge hriat i neih a ti leh a. Madam Ju rawn kalin a nu leh pa te chungah pawh hetiang hian a awm ngam tawh a nia, tinge i la tihbuai reng duh a, a duhna ah chuan kal tir rawh tiin a rawn chhan a. Chutah Mister Zhu chu hrilh ruhin Jinny chungah engmah ti hrih lo turin Jiming-in min rawn hrilh a, a tih chuan Mister Zhu chu nui rilru dik tak hi hriala kan duh mai chauh a ni, a lo ti. Han Fei chuan thil tam tak a tisual tawh. Mahse kan pahnih tana ti vek a nih thu a sawi chuan eng thil pawh ni se ka pui zel ang, a ti a, Mengji chu a lo ner nasa. Jiming chuan hmangaih che maw? Hmelah chuan nang ai ka tha lo maithei, nang ai ka hausa bawk a, enge chhuan tur i neih a lo tih chuan Mengji chuan lo khapin mi in thinlung taka a hmangaih chuan eng thil pawh tawk se a pawm tho ang, entir nan nang pawh lo tla chhe ta la, engmah nei lo mah la, hrehna nei miah loin ka thlang tho ang che a ti. Jiming-in tak tak maw a lo tih chuan lai leh siin ka sawi awmzia chu Hanfei hi Georgini hian a hmangaih lo a, Nang pawh a hmangaih lo che, pawisa chauh a thlang a ti leh. Jiming lah chuan, A nih chuan pawisa vangin min hmangaih thu i sawi a, lemchan vek ka tihna em ni? a lo ti leh chuan Mengji sawi tur hre lo chuan, Hanfei, ka hrilh ang che, tunah hian Georgini hi Ju chhungkua ah awmin hausakna leh nawmsakna a chen a, a duh chuan i bulah awmin a thlang thei che, mahse tinge i bulah awm loin ani hi nei a tum, i la man thiam lo chauh em ni? tiin hrilhfiah a tum a. Mahse Hanfei chuan, I sawi ang mi chu a ni lo, min hmangaih lutuk, tunah hian min man tih hi hria se chu eng dang mah ngaihtuah loin min rawn chhan ngei ang a tih chuan Mengji beidawng lutuk chuan, Chhan thei a ni lo a ti sup a, chutih lai chuan Jenny chu Mister Jude nupa nen lo kalin Jenny chuan thinrim deuh hian, Hanfei, nang ramsa, Mi thah i lo tum a maw? tiin Jiming a hmuh chuan Mengji hnenah chuan In a lo ti rawh, i tha hlauh chu ka van lawm tak tiin ngaihtuah hmel deuh chuan a zawt vel a. Hanfei chuan Jenny, eng nge sawi chu awmzia, nang hian heng hi a tih lai chuan Jenny chuan Bengin, i thiam loh vek a ni, pawisa ka pek loh che chuan ka chhungte thah ah min vau a, nang ramhuai tiin Hanfei maw puh vek a, Ben leh a tum chuan Jiming chuan lo dangin, Engtin nge Mengji tih nat a tum tih i hria? tiin a lo zawt a. Jenny chuan a tawng sual tih hriain, A chhan chu pawisa ka pek theih nan rawng chhungkuaah ka lawi thei lo ang tih a hlau a. Chuvang chuan Mengji dah tha turin min hrilh a a tih chuan Hanfei thinrim chuan, Georgenie, Eng thu ngei sawi tiin hi ka ti na miah lo ang. Jiming pawn min ringhlel lo bawk ang a ti a, Hanfei a tawng khum chuan Hanfei chuan rilru na tak hian mi i hmang tangkai a, i duh lo hnuah i paih leh a, hetiang mi hi i nih ka lo ring ngai lo asin Zhao Yan Yan tia a melh chuan Jenny chuan, Hetiang tak hian Zhao Yan Yan vangin min lo hua a ni maw? Ka hrilh tawh che kha. A ni te chu min chhanna lamah khan kang maiah khan a thi daih tawh. Tichuan tunah engkim ka chungah i tlak tir vek a maw? Min tawrh tirin ka chhungte nen kan nun hi tihchhiat vek i tum a maw? A ti leh nghal zat. Hanfei chuan, I nun rawng hle mai, ka mit a lo del a nih hi, a ti sap. Benji chuan, I lemchan hi a tawk tawh e, en rawh tiin surgery a tih hma thlalak te chu rawn phawrhin, Heng hi eng nge? a ti. Jenny-in thlalak ho a hmuh chuan paih darin, Ni lo, keimah ka ni lo a ti a, han fake kawkin, A siam chawp vek a ni tiin a puh leh. Jiming chuan, Ani chuan he DNA test report hi chu a tak a ni ngei ang tiin a rawn phawrh a. Jenny hlauthawng bawk si chuan pawi tih hmel deuh chuan, Ka hnung lamah min lo chhui ru reng a ni maw? Nu pa, in fanu ka ni lo tih hi in lo ringhlel reng a ni maw? tiin lehkha chu a pawt thler a. Jiming chuan, A tawk e, i lemchan hi duh tawk rawh a lo tih chuan Jenny chuan, A tir atang in lo hre sa vek a ni maw? a ti. Jiming melhin, Helaia i lo awm chhan hi ka lo ngaihtuah a, Su Mengji nen lem in lo chan vang a nih dawn hi, in lo inhmeh hle mai, a ti. Jiming chuan, Kum thum liam ta a kang mei chhuak atang khan mi zawng zawng i bum a, tual thatin lem i chang bawk a, thi tur chu nang zawk hi i ni, a ti. Madam Zhou chuan, Bawihi, ka yang yang kha nangmah thah hi em ni? Engtin ngei thah theih tiin rilru na tak chuan a zawt a, Jenny lah chuan zamna nei miah lo hian ka that a, a hmasa berin a ke ka ti tliak a, tichuan a hmai ka ti chhe bawk a, chuan kang mai ti chhuakin muangchangin ka kan ral tir ta nih kha. Tia a sawi lai chuan Mengji chuan chumi hun lai thil thleng Yan Yan hnenah chhuah tura a ngen lai te chu lo ngaihtuah letin hreawm ti tak chuan chapin duh tawk rawh a lo ti sep a. Jenny chuan la sawi zawm zelin Juyang kha ka kut ngeiin ka hal hlum ta a nih kha tiin a nui a. Mengji hriatna nei let hreawm ti lutuk chuan duh tawk rawh Zhao Yan Yan tia a va hnaih chuan Jenny chuan chem lahin a lo tin zui hmak. Chutah Jiming chu vauin, Car leh pawisa min pe ula, min kal tir rawh u, a ti. Mengji chuan, Ka hre chhuak ta, engkim ka hre chhuak tawh. Jiming, Ka nu, ka pa, kei hi Yang Yang ka ni, a ti. Jenny chuan, A thlak lutuk, engtin nge Ju Yang i nih thei ang, a lo tih chuan Mengji chuan, Kei hi Yang Yang ka ni, ka nu leh pa ten min hmangaih lutuk a, ka naupan lai atang mi fel leh nungchang tha tak ni turin min zirtir thin. Chuan Jiming engpawh thleng se, ka kiangai awm tlat tur thu i sawi kha Yang Yang ka ni reng ang a tih takah chuan Jiming chuan ka Yang Yang tak tak a ni a ti a, Madam Ju te chu an lo lawm hle. Jenny chuan ni lo, Ju Yang chu a thi daih tawh. Lo kir turin ka duh tawh lo, nun nuam tak kha rawn hmang leh turin ka phal lo tiin Mengji chu chem chuan a la tin reng a. Mister Ju chuan, Ka fanu hi kal tir rawh, kan chhungkaw neih hlu zawng zawng hi ka pe vek ang che a lo tih pawh chuan Jenny chuan, A tlai tawh lutuk, vawiin hian ani hi ka rualin ka hruai ve ang tiin chutia an buai lai chuan Han Fei chu a phuarna atang tal chhuakin, Engtin nge ui ka hnung zuitu chu ka hmangaih thei ang a lo ti. Han Fei thinrim lutuk chuan ka that dawn che tiin a reh lai chuan Jenny chuan chem chuan a nghawngah vitin a that leh ta hmak. A tlan chhe tur chu Mister Joe in dan a tum chuan chem bawk chuan lo hliam ve lehin a tlan chhe ta nghal a. A hnuah hospital lo langin Mengji chu a lo la harh thei lo a, doctor chuan a hlauhthawn awm tawh loh thu leh rei lo teiah a lo harh mai ang, mahse damlo hi a hriatna lam a khawih deuh a, chuvang chuan a lo harh hunah pawh a hriatna hi a nei let a ngem ka sawi chiang thei lo a tih chuan Jiming chuan I sawi awmzia chu thil dang a hre vek tawh dawn lo i tih tihna em ni? a ti. Doctor chhuah hnu chuan Mengji kut vuanin, Mengji, Yang Yang, engtin nge ka koh dawn che pawh ka hre tawh lo. Nunhlui pahnih hriatna pahnih i lo harh hunah eng zawk ngei rawn hriat chhuah ang nge ni a, tumah hi min rawn hre lo zawk angem? tia chapin, Mahse, a pawi lo e. Eng pawh ni se, ka hmangaih tho ang che. Mahse, khawngaihin min theihnghilh lo thei angem? Kan pahnihin hriat reng tur tam tak kan nei a, kan upat thlenga awm dun turin kan tiam kha a ti mawlh mawlh lai chuan Mengji a rawn meng a, Jiming chuan Han Fei kha a thi tawh a, Georgini pawh a thil tih man a tuar bawk a, Kar hmasa lawk khan i nu leh pa ten ka pu an va tlawh a, kan inneih that tur chungchang an sawi a, a pawi ka ti lutuk a hma khan inneihna ka pe thei lo che a, a ti. Mengji a melh chuan Mengji chu a lo muhil der leh daih. Jiming chuan, Mahse tun tum chu engkim ka siam tha ang, a tih leh chuan Mengji chu rawn harh chiang ang chuan a rawn tho a, Jiming chu tu ngei ni? a ti. Jiming chuan, Min hre lo maw? Tu ngei ni i inhria em? tiin hlauhthawng deuh chuan a zawt nghal a. Mengji lah chuan at hmel deuh hian, Liu Yifei a ti. Jiming chuan, I hming chu Ju Yang, tun kumah kum 25 i ni dawn a, chuan ka nupui i ni bawk a tih chuan Mengji chuan, I nupui maw? A awih awm lo, ka duh zawng hi tiang hian a lo chhia ni maw? A thei lo tiin doctor a au nghal a. Nakinah chuan doctor lo kalin a thluak lamah engmah pawi awm lo thu hrilhin lungngaihna tur a awm lo a tih chuan Jiming chuan ani chuan tinge a duhzawng a chhiat thu a sawi a, eng emaw fel lo a awm a ni lo maw a ti leh. Doctor chuan engkim a fel vek thu sawiin a chhuahsan a, chutah a nu leh pa te rawn thlengin hlim taka nu pa a tih chuan Jiming chuan i chhungte hria a mahse kei min hre lo a maw A lo ti. Mengji chuan, Kan in ang em a, hai thei an ni hleinem a ti hmak. Mister Ju chuan, I hriatna i hlau leh kan hlau lutuk a, kan chhungkaw thum hian kan inhmukhawm leh thei a, hlim takin kan awm tawh ang a tih chuan Jiming chuan, Chhungkaw thum a, pali a ni zawk lo a mi? tiin hlim taka an inkuahkhawm lai chu tibuaiin Mengji chu a va kuah, an hlim tlang dar dar hle. A hnuah Jiming chu Mengji chuan a tir kual char char a, Jiming ning tawh lutuk chuan, I neni pawh ka ni lo, i pasal ka nih hi, a ti. Mengji chuan, Ka hrilh tawh che kha, Liu Yifei, min ti rawh, a ti a. Jiming chuan, A tha e, i lu ah hian dik lo eng emaw chu a awm a ni, ka sawi buai peih tawh lo, a ti a. Mengji chuan, Kal la, apple hi vel rawh, a ti. Chutah Madam Ju a lo thlen chuan grape lei tura tir lehin Madam Ju chuan, Tinge engkim i hre vek tawh a, Jiming hi hetei tih a, a tih chuan Mengji chuan, A hma a ka chunga a sual vang a nih hi, ka rulh let a ngai, a tih chuan Jiming chuan lo hre hmanin, Chutiang chu maw lo ni a, i ti der tih ka hre sa vek, tia dek nghal chiamin Mengji-in, Hetiang ai tih chuan ka nei tha dawn lo che a nia, a ti a. Jiming chuan, Tunah chuan kan inneih thla kan la ang, tiin a pu chhuak ta hmak. A tawp ta.